Rama leh usi zetin rawn lut ang a Instagram live lampang ka tikhat ta deuh nge ka lai deuh rut in ka hria mahse zanin a kan sawi tur hi a pawimawh aw rama rawn lut a. Welcome. Nia tunlai chu ka reh kan in enge Instagram lampang live ka rawn ti lo deuh a mahse Pathian zara kan dam chuanin lo ti chho leh char char thei tur a ngai ila. Aw hello ma. Chakna reng a nih chu. Aw. Hello hello. Nge sermon pakhat ri chu. Maw? Sermon pakhat kha riin ka hria. Tu tu keimah mi. Engti maw i ti? Nangmah nangmah ni lo mi. Ai ni lo ni lo. Usi zeti rawn lut anga. Um. Aw rawn lut e. I'm gonna run. Welcome. Hello, hello, hi. Ngawrh filter te hi kan zawng thiang. Filter hi ngawrh awm. Filter a. Kua filter. Rama kha fai bing beng beng zo ka filter kha zawn a ngai tlat. Ring ngawrh kha em em chu kan Pathian chu sawi tur nei hmel. Oi ngawi rawh awm kha that mai hi a. E ngawrh hetah hian tha deuh awm in hria. Um tihian a va dik chho em. Ngawrh hei chu. Aw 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 rama pawh colour a rawn in change pawp pawp mai. Lovely thei ve. Um. Ah. Ah, ngawrh Normal filter hian dik thei lovin ka hria ang. Ke keimah hi filter filter hi tot lo. Ah, filter pawh filter a tha tur pawn tlem a that deuh hi ngai lo. Oh, ka ka chu. Eh, ya sawi teuh ang aw. Midang nghah khawm nan hit deuh in hmu dem, hit deuh rawh. Nga rawh mahni khan keipawh Mister Bean a nuih thlak deuh mai kan kan nei a nuih thlak lutuk Mister Bean a maw. Dar minute minute nga minute tunai dar kua leh minute nga ania minute nga pel hret a dar kua leh minute sawm velah tan ila. Ya han insawm khawm zel ila tiraw. Rawn lut ho khan midang khan tek luai luai teh u kan thian te. Chumi chhungin filter hi deuh kan hmu lo khem te hi. Ngaro ai hi te awm lo. Khawnge aw. Filter hi. The butterfly nuai vel. U vel kan la. Hei hi that mai hian. Filter pawh ka nei vak lo. Hello. Save ve te hi ngai. Han insawm zel teh u. Mi sawm Ni e, han insawm. Zena. Zanin chu live kan va tam re re ve. Hello. Ezra male. Nunmawia an ni an lo ti ve bawk a. Aw. Rama hi a internet a tha lo niang. A rawn lut tha leh tur a ngai la. Aw. Tuna nia zanin chu live an lo awm. Filter tih hriat em ti hian? Hriat em em na. Tha le tak. Filter leh filter lo hi a inthlau ve a. Join zel ila tiraw. Chuan rawn lut khawm zel se midang khan sawm zel bawk ta ila. I Bible chang mamawh tak chu le han han ti chhin teh. Nge engtia tih tur nge kha helai tawh rawh. Aw. Kan lo thlir ang. Ah, ka hmet fuh thei. Khawilai. Aw aw ui Loisi hi rawn tang lutuk a lawmawm tawp. Han tek luai luai teh u kan thian te kha. Chuan hei a dik thei. Battery low dawn tlat chian ang u. Ui kan tan tep 5 minute chiah. Ram Aw. let leh sek ta nia. Tunlai chu ka rilru ah hei ka vei tawp a maw? Zaina kan sawi tur rinna tih hi aw rama a rawn lut. Keimah zawk hi ka internet a sut tlat in ka hria. Umm a su. Aw. Mm. Oh, welcome back. Mm. Okay. Ah. Zain kan topic sawi tur hi phurawm hle in ka hria. Hmanzana hmanni ah Home Crusade tuikuah South a kan zan hnih lek kan neih na i hemi topic tuna zaina kan sawi tura hi zan hnih Pathian in min sawi tir a i Isua lo kal leh dawn tih leh zaina kan sawi tur topic a hi maw chu chu tunlai hian kan mamawh hle in ka hria rinna A thenkhat chu rinna let leh pawh ni maithei a, chuan a thenkhat chu rinna lo la man lo hrim hrim te pawh an ni maithei kha i khatiang khanin hemi rinna chungchang bera hi kan sawi ho thei tur rama ho a kan han sawi ho thei tur hi ka phur tawp a keimah chuan a nuam ka tia enge Hello ma Oh, hello, ka hria ka lo ngaithla e. Um u u si zet nang ma han tawng tai la chuan kan tan chho ve dawn ni. Ale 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 an chuan tawng tai ang aw. Hallelujah Amen Lalpa zanina kan thil tih tur hi nangmah min hriatpui tih kan hria e lawmthu kan hrilh a che. Lalpa zaninah hian i hnathawh chu kan hmu tlang leh dawn a, ngaithlatute leh Lalpa a sawitute nen lam a huhoin min khawih nawn leh dawn avangin hnenah lawmthu kan hrilh che a. Lalpa zaninah hian i inpuanna hi kan lo ngaichang a, i thu leh Lalpa i miten a hrefiah se i tih chu i duh angin i rawn kal tlang leh theuh dawn avangin hnenah lawmthu kan hrilh che. Kan lei leh kan ka hi Lalpa i thununna hnuai ni se, Lalpa, puang tura leh sawi tura min tih chin zawng chauh kan ka ina kan an chhuah theihna turin sual inrawlh theihna lak ata Lalpa nangin min venghim bawk ang che. Chu zawng zawng chu i Fapa Isua Krista hmingin i hnenah lawmthu sawi chungin ka rawn hlan thar leh e. Amen. A tu ber nge han sawi tan ber tur pawh kha an nge dar vel tha sawi thei tur ang kha kan ni vekin ka hria. Zanin chu Rama leh Rama nen ken deuh hlek chu ka duh rinna chungchang ngat hi chu Ram u Rama hi ka ka enge ka rawn zeuh zeuh hi a ni bawk a maw. Eh, a phurawm hle mai. Zanin lo tel zawng zawng te. Ah. Engtin maw BT sawi rawh aw. Hemi rinna chungchang hi keimah chuan khi Pathian zarah a pu tangin hei a a living maw. tuna mita kan hmuh theihin rinna ke a pen tak tak ang chi a kha kan khawsak pui ta. Chuan hemi thu tak taka ka man i hemi Bible teaching ang hei ni thlap a ka man hi 2019 kha ni tain ka hria Uamawma te nena Pu Kunga leh kei leh Uamawma Faith Harvest Church ah Nagaland Kohima ka thlakhat chhung kan zuk training a khatah khanin enge Kenneth E. Hagin-a Faith chungchang lehkhabu ah kha kan tawng ta theuh ta student zawng zawng khan maw chuta tang chuan hei a teaching mumal pangai ang deuh khanin hei hian min min pui leh zual ta Rinna hei tian rinna in Pathian zarah khan kan pen ve mawp mawp ta chuanin pu te kan en tawn a tikhan rinna lo kal hmasa te kan en tawn a. Amah chu teaching fel fai tak leh mumal tak ang khanin Kenneth E. Hagin-a atang hian Pathian zarah ka dawng a ka fiah a nih chu maw. Chu chu zainah hian hei ka han sawi ho thei tur hi nuam ka tia chuan Kenneth E. Hagin-a atanga ka zir chhuah leh ka fiah hei tam tak pawh zainah hian ka rawn copy zeuh zeuh dawn a keimah lo share tur bik ah chuan hei nachin a lo sawi ang khan han sawi ta theuh te lang chuan darkar khat theuh pawh enge nin khat liam sawi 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 tur vek kan ni ta mahse keimah ber hian hmani u Dennis te nena kan live kha rei hi ka ti lutuk a keimah ber hian A chhan chu darkar khat live mi in an save hi ka en peih mang lo nih chu. Englo a John Rafton ana a sawi ka duh deuh chu mi pakhat rawngbawltu pakhat hi thu hi sawi rei ka ti lut tuk a YouTube ah hian ka ngaithla a chu pa chu keimah hi ka nia hetiang maw hei ka ti deuh a darkar khat live eh enge englo thlarau thianghlim ina hna a thawh tum khat phei chu kan share lawk anga Zoom ah hianin thu ka sawi a ka thu sawi chhoh tan tirh hi ning ka hria a pu hian min rawn phone a thu ka sawi zo hi e BT tha lutuk a lawmawm hle mai Ah, evangelist chu sawi dik tak a ni. A rawn tia, a rawn comment a, ka phur khawp mai a. Chuan mahse ka pu khan, mahse sawiselna che pakhat ka nei a rawn tia, e pu min lo hrilh teh, min sawiselna chu. Chuanin ka lo in zir anga ka lo insiam that ka lo tum ang ka tia. Thu i sawi rei min ti nia maw. Thu i sawi rei min tia. Chuanin khami zang khan minute 45 vel thu ka sawi a. Chuanin a pu in min rawn hrilh chu Eng anga rau pawh hian thu hi sawi la, darkar chanve vel bak hi mi bengah hian a lut lo a ti a. Khatiang chuan engha conviction hi ka nei zeuh zeuh a. Keimah chuan min darkar khat vela ka sawi thin kha keimah pawh dar minute 20 vela lo in lo tawi ka tum a. Tunge han sawi hmasa ber ber ang rama nge ke a rem remah khan. Um kian an han tan la chuan kan rawn englo zel nga du leh zawhna te pawh kha han in zawt ila maw zawhna han in zawh te khanin a a englo a enge niang zawhna han in zawt ti ila a keimahni pathum pawh in zawt tho ila maw chuanin heta lo viewers te atang pawh khanin zawhna kha lo englo ila kan hman hunah kan hmuh kha han chhang ta mai ta ila tichuan a tha em te ka ti maw chuanin nie BT khanin BT khanin han tran se maw rinna tih hianin enge ni zanin ai rilru a lang rinna tih hi maw ringtu tan rinna han sawi fiah te pawh hi common lo ve hrim hrim tiraw BT han start ma khutah Varanasi ah khuanin eh kan keimahni mission field ah khanin ka zuk kal khanin ropui ka tih ve deuh mai mai pakhat Christian an inti lo maw Christian an inti lo a ah ringtu an inti nih chu maw kha te kha a hit mai mai ka tia hei Mizoram ah chuanin Christian ah ring lo tu hi kan tam a maw kutah chuan Christian lo ring ringtu khan tam ve thung ta engtinge an tih thin ka Christian ring lo leh Christian ni lo ring tu kha maw chu tlai te pawh le BT han start la chuanin kan rawn eng lo dawn ni awm hemi zela kan sawi tur hi nia ka phur khawp mai a i a chhan chu Pathian zara i thil man zawng tak te lo nia rinna chungchang i a chang chuanin rinna hi risk ni miah lo mahse risk han lak a ngaih ve lek ang dawn dawn chang ang chi te pawh hi awm thin ta. Amaherawh chu rinna hi chu risk a ni miah lo ta. Hebrai bung sawm pakhat chang khatah a sawi a, tin rinna hi thil beisei te awm ngei a hriatna awm ngei tih a ni. Awm ngei chu risk a ni lo ta. Risk chu entir nan a thleng palh thei a, a thleng lo palh thei a ni. Maw kha kha chu risk a ni ta. Mahse rinna chu thil beisei te thil beisei a tih chuan kan thil nghah a ni. Maw thil beisei a chhan chu kan thil nghah loh hi beisei a ngai lo a ni. I hrethiam kha tlai kha. Mahse chu chu Hebrai bung 11 chang khatah tinrinna hi thil beisei te awm ngei a hriatna, awm ngei a hriatna, thil hmuh loh a ti leh ta. Thil awm ngei ni si, mahse hmuh si loh a kha. Chutlai tak chu rinna hi thil beisei te awm ngei hriatna, thil hmuh loh te hriat fiahna, hei tunah pawh hmuh theih loh a chu a hmu a tiang deuh khan kan thil hmuh loh mahse kan va hriatna sia hi enge kan tih chuan rinna hi ni ta a ni. Chutlai tak chu umm question answer session in awm dawn em tia aw chat ah khan question zawhna kha a lo zawh theih a chuanin i enge ka han sawi kar lakah i tikhan theih ang in lo chhan kan tum tel bawk ang tih kha kan sawi duh a chuan hei Kenneth E Hagin ana a sawi ka duh deuh pakhat chu hei hi ni bawk ta chuan ka pu in a sawi bawk pakhat chu hei Mizoramah chuanin ring tu ring lo kan tam ber a tia ring tu ring lo kan tam ber a ti ta chu chu kan sawi te chhan chu hei enga ti nge ring tu ring lo kan tam na chhan kan tih chuan Lal Isua Krista ringtu leh neitu kan ni kan inti rual hian Isua ringtu tam zawk hianin kan thil hmuh chiah hi rin kan tum a nih chu. Khatlai kha Kenneth E. Hagin-a a sawi ka duh deuh pakhat chu damna chungchangah pawh ti tho a ti. Damna chung healing chungchangah pawh hian mi tam tak chuanin eng nge niang dam phawt a rin te an tum a ti. Dam phawt a rin te an tum a. Mahse Pathian thuah chuan rin a dam a ni ta. Hei chu tak chu nia mi tam tak chuan hmuh phawt a rin te an tum ta. Mahse Pathian thuah chuan rin a hmuh zel a ni ta a ni. Khatiang khan kan ringa chuanin kan hmu zel ta Pathian zarah maw? Khatiang deuh khan chu tak chu nia hetlai Hebrai bung 11 chang khat hi fiah a ngai hlein ka hria keimah ah chuan tinrinna hi thil beisei te awm nge hriatna, thil hmuh loh te hriat fiahna, thil hmuh loh te hriat fiahna a ti ta. Chuan hei umm Na kha usi zeti account a tuna i flyers kan siam na a rawn i kha i pa testimony lo hre kha maw kha te pawh kha a faith hle in ka hria keimah ah chuanin chuanin mahse Andrew Emeka i testimony zawk hi zain a in lo lak chhuah lawk ka duh ta hei entir nan tunah pawh hianin kan taksa natna te lo awm thin a ni hei hmuh theih kan taksa ah hian amah erawh chu Pathian thua kan damna zawk Thu tak chu Pathian thu zawk hi ni ta. Chu chu Pathian thua kan damna zawk ate kha kan ka kan puan a, kan sawi a, kan thinlung a kan rin a, kan ka kan puan hianin Pathian thua thil thleng tawh kha hmuh theih ah hian a result kan hmu thin a ni. Chu chu Andrew Meka ka a testimony ka duh deuh chu ti hian ti ta Andrew Meka chu damdawiin ah va in entir a chuanin doctor khanin i thin a chhe vek tawh lo tia chuanin a chhan chu a report ah khan a lo lang a ni. Chuanin Andrew Meka chuan dawt a ti ta a ni. Chu Andrew Meka chuan khawvel report kha dawt a ti a ni. Maw? Khawvel report kha dawt a ti a. Chuan doctor khan aw hei te hi lehkha hi a inziak vek alawm a ti a. Chuan Andrew Meka khan dawt a ti zel a, dawt a ti zel a. Chuan mahse a doctor khan a hnuah khan a ning ta deuh nge a lehkha kha tian a hlawm a an ti maw? Tian a hlawm tawp tawp a dustbin ah a paih a. Andrew Meka kha ani chuan chhuak rawh a ti a. Chuanin Andrew Meka kha a chhuah tir. Chuan mahse a hnu thla khat hnu velah Andrew Meka kha a va in entir leh a doctor hnenah. Chuan doctor chuan heti hian a lo ti a, a thin khan lo en nawn leh a, i thin hi enge niang naute thin angin a lo awm thar leh a lo ti chu. Chutlai taka chu hei zenah hian rinna hi kan man ka duh a chhan chu entir nanin rawngbawltu pakhat in a rawn sawi ka duh deuh bawk pakhat chu Pathian thu leh Abrahama taksa in mil lo a ti a ni. Khatlai ang chi a kha maw? Pathian thu leh Abrahama taksa in mil lo. A chhan chu Abrahama taksa chu Abrahama taksa chu thi tawh ang a ni a ti maw? Thi tawh ang a ni. Mahse Pathian thu ah chuan Pathian in Abrahama kha tar a nih tawh hnuah pawnah a hruai chhuak a vana arsi kha a entir a. Khiti zat khian i thlah te an la awm ang a tia kum za velah maw kum za velah khiti zat khi i thlah ten lo mang tia lalpa i ti mah mah lo maw hei dawt i sawi ni lo maw ti ang zawng kha rilru chu put a awl ang awmzia chu Pathian thu leh Abrahama taksa in mil lo khatiang deuh chiah khan keimahni taksa leh Pathian thu hi a in mil lo fo mai thei a mahse chu tak chu nia zainah hian. Hmuh theih a ni lo a, mahse real zawk tak zawk chu Pathian thu a ni ta. Chu Pathian thu kan thinlunga kan rin a, kan ka kan puan. Tin, entir an zainah hian natna lo nei ta ila, tah hian eng khawiah emaw hian engemaw bera natna lo awm ta se. Mahse, Isaiah bung 53 Lal Isua Krista'n buakna vualah tihdam kan nih tawhna te, thawnkhat Petera sawi ang chi zawng zawng tihdam kan nih tawhna ang chi te kan thinlunga kan rin a, kan ka kan puan khawvel report aia kan rin a hi Chu chu a takin a result kan hmu thin a ni khatlai kha maw. Mahse chu chu nia tunlai ringtu tam zawk chuan hmuh theih ah Pathian thua thil thleng tawh hi kan hmuh theih ah a result kan hmuh loh chuan Pathian thu zawk ah kha kan awih lo zel a ni. I hre ti khatlai ah kha. Mahse hmuh theih leh Pathian thu hi inmil lo mahse Pathian thu tak zawk ah hi kan rin zel chuan Tikhanin hmuh theih ah khan Pathian thua result kan hmuh tawh ah kha a taka result kan hmu thin a ni. Khatlai ah kha maw? Chu chu hei keimahni hian kan fiah a ngai hle in ka hria keimah ah chuan khati zawng khan lo sawi ka duh a. Chu chu enge nangmahni khan han sawi Bible ah pawh hian ringtu chi hnih a ringtu kan sawi awmzia chu Pathian mi mi pahnih mahse hmuh theih a innghat leh hmuh theih loh a innghat an awm ta. Rinna ke kan pen dawn reng reng chuan hmuh theih a inghah theih loh a ni. Maw? A chhan chu rinna chu hmuh theih loh. Hebrai bung sawm pakhat chang khatin a sawi. Mahse thil awm ngei bawk sia kha a ti ta. Chuvang chuan Tirhkoh Paula te pawn hmu theiin kan kal lo, rinnain kan kal an ti a ni. Hmu theiin kan kal lo va, rinnain kan kal a ti ta. Chuan anmahni Tirhkoh Paula vekin a sawi chu Keini inralthuamna chu tisa mi a ni lo tih zawng zawng ate pawh hi kan inralthuamna atana tisa mi ni lo hmang tur hian rinna hi kan man tho a ngaiin ka hria keimah ah chuan rinna man lo chuan eng eng hmuh theih hmuh theih ah zel hian kan ralthuam hi kan dap a nih chu. Rinna kan man loh chuan, mahse rinna kan man chuan Pathian thu tak zela kha kan kan ralthuamna atan kan chuh ta, Tirhkoh Paula pawn Pathian thu tak zela kha a chuh ta. Hei khatiang ang vel kha lo sawi chhoh ka chak a, Hebrai bung sawm pakhat kha tlemin leh eng emawni kha ka lo sawi zau nih chu. Enge nangmahni khan han sawi ve teh u. Eh, a lawmawm hle mai. CZD khanin a rawn sawi teuh theih ka ring a, a experience ang zawngin maw. Mahse a experience ang zawnga kan han sawi hma tlemin a a Bible in Bible in engtinge sawi tih kha han sawi hmasa phawt tai la maw kei keiman ka rawn sawi hmasa anga hei rinna hi sawi fiah chi lutuk pawh ni lo a rin fiah chi nia maw a hmasa berah chuanin awmzia chu sawi fiah ai chuanin ring ila a fiah ni chu maw kan sawi entinanin tunlai chuanin kan in hrilh vak thei mahse kan ring lo thei tho ni chu zanina pawh ka rawn sawi fiah thei a in ring lo thei tho nih chu. Awmzia chu Pathian thu a chu rin atanga fia nih chu maw. Uh, pahnih rin rinna hi chi hrang hrangin a rawn sawi thei mahse tunah chuanin a bul Abraham atang ka rawn sawi anga chuanin rinna chi hnih kan sawi leh phawt anga tichuanin uh, englo aw engpawh nise uh, Mosia leh i Joshua kha tuipui an kan ve ve ni A hmasa zawkah chuanin Pathianin Mosia hnenah thu a pe a, chuanin thu a pe a tichuanin tuipui sen kha a lo sat chat ta a ni. Kha kha rinna pakhat tho a ni. Rinna chu Rome bung sawmah eh, hriatna atang a lo kal a, hriatna chu Krista thu te atang a ti ta maw? Awmzia chu Pathian thu a, Pathianin a sawi a, chumi lo rinna chu. Pakhat leh chu, uh, uh, chuan pakhat leh chu i i engloa ve thung erawh kha chuanin Joshua Joshua ve thung erawh kha chuanin Pathian thu an nei tawh a tuipui kha an rap hmasa a lo phel a ni khatlai te kha maw kha kha rinna che chu ani chu pakhat chu rin hei Pathian lalrama heti hianin an sawi thin ta a rinna ei enge niang a don a don chi leh a chet chhuah chet chhuah pui chi han ti tai la maw entir nanin Pathian fa Pathian fa kan nihna ang chi te kha chu eh, eh, lo lo amen top kha ni mai ni chu maw eh, Pathian in a hren a ti chuan a hren a ni mai ti kha maw putluang te tiang deuh khanin khami rinna a don a don chi a awm a a chet chhuah chet chhuah pui chi a awm a BT khanin a chet chhuah chet chhuah pui chi kha rawn a rawn sawi ta deuh ta khami pahnih te kha a pawimawh ka ti ta maw hei saving grace leh uh, uh, sanctification grace kan tiang chi kha maw a awm ta chu chu chi tiang bawk bawkin Pathian in a min chhan dam tawhna kan lo rinna kan chawlhna leh a rinna kan hnathawh kha engpawh ni se chu tlai te chu ani ta a sawi zau theih hle in ka hria rin fiah chi ni Pathian thu chu maw kan ringa a lo fiah tul tul ani chu Lalpa ropui rawh se chuanin hei. Abrahama ka rawn sawi hmain ringtute hi maw ringtu tih kan nia maw ringtu kan nih chu ringtu chu maw enge kan rin a awmzia chu believers tih hi a nalh ka ti tawp a nih chu maw believers tih chu ka awi ka ring a ka trust ka innghat tihna a nih chu maw believers kan tih chuanin hei believe trust leh faith hi awm hrang ta a kan believe a kan trust a chuan faith a lo piang kan ti thin ta nih chu maw awmzia chu engtin nge niang Pathian thu a lo thleng a kan lo awi a innghah nan kan hmang a chu chu rinna lo ni ta ni tih lai kha maw khatlai te kha a pawimawhin ka hria ni chu maw hei believers kan tih chuanin Kei chu I'm a believer, ringtu ka ni, ka awi a ni kan ti kha, Pathian thusawi kha kan awi a ni chu kan hmuh theih, kan hriat theih aiin BT khanin a rawn sawi fiah tawh ta maw? Khatlaia te kha a bulah te chuanin a pawimawh hlein ka hria. Engpawh ni se, tuna ka sawi chin kha chu a fiahin ka hria maw? Chuanin hei mihring hrim hrima hi Mihring ka tang em ni? Tang lo. Kan lo ngaithla seriously tun chu. Keimah nge nangmah ni tang? Tang lo, tang lo. Aw aw. Hei, mihring hrim hrim hi hei rinna a nung tura tih kan nih chu ka rawn sawi fiang a. Mihring hrim hrim hi Pathian thu ring lo tu pawh khawiah nge rinna kha hmun dangah an nghat tho ni chu a awmzia chu kan rinna hi khawiah nge kan nghah tih zawk a kha ni pawimawh ta chu maw mihring hi rinna a nung tura tih kan ni hrim hrim a nih chu maw khawvel mite pawh rinna thoin an nung a nih chu mahse an rinna ve thung erawh chu khawvel thilah te an hriatna te an thiamna te an hmuh theihah te leh dawtah te ramhuaiah te emaw ti hrang hrangah mahse keini ringtu divine faith kan tih ve thung erawh chu Pathian thua Pathian kan va rinna kha ni ta ni maw chutlai te chu a pawimawh ka ti a chuanin kan sawi fiah leh hret duah rinna chu khawi atang nge Pathian thu tang ka ti tawh a Ah, kha pawh la sawi zau thei a, mahse pakhat leh chu engtinge kan rin ang kan tih chuanin FSC Bungli chang 70 ah maw Mizo tawngah hianin chang 70 a awm ve nge a lehkha buai deuh hlek a uh, engpawh ni se rinna eh het hian a ti a maw in rinna chu um, FSC bung thumah hian maw nangni hmangaihna zungkai leh nghah chhan neia awmin a ti a maw Hetah hianin a chang tirah Mizo tawng khanin tlemin a leh dana hi a sentence kha rem a heta inziak ang khanin a rem theih chiah lo a mahse kan kan chhiar lawk mai nga FSC ah khan maw tian pawimawh lutuk hetlai hi rinna lo inghahna tan pakhat pakhatah chuanin a thu tih kha a ni ta a pakhat leh ah chuanin hei hetah hianin tianin a rawn sawi ta a ahh Khawnge? Khawnge? 14 ah hian maw? 3:14 ah Efesi bung thum chang 14 ah hian uh, uh, eh khawnge ka va hmu lo ve. Aw engpawh ni se Mizo tawngah hian tia tian a ti ni chu rinna hmangaihna zung kai a ti ta maw kan chhiar chhuah deuh kher kha kan tum a awmzia chu kan rinna leh lo innghahna chu Pathian hmangaihna kan hriatna atanga lo rah chhuak a ni tih kha maw hetlai te hi pawimawh ka ti lutuk bawk ta maw rinna hmangaihna zung kai Pathian kan rinna chu Pathian kan rinna chu Pathianin min hmangaihna a rawn lantir chumi atanga min hmangaih hmasak avanga amah kan hmangaihna chumi zung kaiah chuan a ti. Chuta tanga chhuak hmangaihna chu chuta tanga rawn chhuak e ti em em hian a ni maw min lo hmangaih a tia Amah khan kan innghat lo thei lo a, amah kan ring a, kan innghat a, rinna lo piang. Khami rinna hmangaihna zung kai a tih kha maw? A pawimawh ka ti hle a nih chu maw? Khatlaia te kha kan sawi leh duh a, pakhatna chuanin a thu rinna chu hriatna atang, hriatna chu Krista thu te atang, pakhatna chu rinna chu hmangaihna atang tih lai kha maw? Engpawh ni se khatlai chinah kha kan duh tawk phawt anga rinna chu mihringte hi rinna a nung tur hrim hrim a tih kan ni. Mi thenkhat chuanin science an ring zawk a, thenkhat chuan anmahni thiamna an sing ring zawk a, thenkhat chuanin anmahni an inring a, emaw midangte an ring ta a. Mahse Pathian thua rinna. Pathian hmangaihna rinna Pathiana tanga rinna kha maw Bible atang kan rawn sawi hmasa e Abrahama kha ka sawi zuai a tlem kan sawi leh lawk mai nga Abrahama khanin rinna kan sawi fiah lutuk anga kan sawi fiah lutuk anga tiro kan ring thei em ang chu rin fiah chi ka ti ka maw Abrahama kha a rinna kha process a kha chili in han sawi tai la maw hmasa berah chuan Pathianin BTN a sawi ang khanin Pathianin thutiam a pe ta a Abrahama chuan a ring ta ni a awi ta ti tai la maw Chuanin a belief, belief ta nih chu. Tichuanin a chet chhuah pui nghal a ni. Rinna chu action. Rinna chu thil tih tel lo chuan a thi ni. Rinna Pathian in a thu min pek a, thlar, thlarau a awm a kha action a kan han tih, kan han puan chhuah maw, kan han chet chhuah pui khanin physical ah kan lo chantir ta chiah ta a ni. A belief a, tisa a chantir ta a ni action in maw. Mahse vawi lehkha ta lo la thleng ta mai lo ta a, a process a awm leh ta a ni. Belief, action, Tichuanin a process a a process ah hianin a thuruka hi kan hmu chhuak thin ta ni chu maw. Abrahama pawh a chet chhuah pui nghal a. Abrahama khan Pathian kha a ring lutuk a, rin pawh tum mahse chu ai chuanin a process ah khanin harsatna tam takah khan Pathian rinawmzia lo hmu ta zawk ta ni maw. Process a kha pawimawh khawp mai. Tichuanin a dawh a tawpah khami a thutiam a manifestation a fulfillment a kha maw khatlai te kha a rawn lan chhuahna a rawn rah chhuak a tih kha maw khami Abrahama process pali a te kha a pawimawh ka ti a chuanin tuna CZ i sawi hma kan sawi leh duh chu rinna evidence a hi maw Hebraiah khanin a rawn sawi a maw rinna evidence a hei entirnanin damna emaw kha Eh, hei rinna hi rinna chi hrang hrang a inang lo ta ni a then chu damna tana rinna nei a then chu hnathawhna tana pawisa hmuh theihna na rinna nei deuh te maw a then chu in hre thiam em a then chu miracle tih theihna tur atana rinna ang chi te maw a then chu aw khatiang rinna chi hrang hrang kha kan nei ani chu aw khatiang kha ni mai rinna chi hrang hrang ti tawp mai aw damna rinna te pawisa thawh chhuah theihna te hei faith vek ani chu maw Chuanin eng pawh ni se kan sawi duh lai chu a evidence a chu maw? A evidence a chu entir nan healing emaw, ah pawisa emaw, miracle emaw, ah family tan emaw, nupui tha deuh tana faith emaw eng pawh ni se khami ka faith neihna kha maw a evidence a chu a rah ka hmuh hma khan maw a rah a kha a evidence a ni lo nih chu a rawn lan chhuah kha Hebrai bung 11 uluk deuha kan en chuan faith Faith is the substance of things hoped for a tia, rinna chu thil hmuh loh te, thil beisei te awm ngei a hriatna a ti ta maw? Rinna evidence a chu maw? Amah rinna kha evidence a nih chu. Lalpa ropui rawh se. Kan man em maw khatlai kha ka rinna hrim hrim a. A rah ka la hmu lo pawn ka rinna hi evidence a nih chu maw. Lal Isua khanin, Lal Isua enteu ropui lutuk, Lal Isua khanin Pathian thu a rawn zawm a, Lal Isua'n Pathian a hmangaih a, Lal Isua'n Pathian a ring a, mahse khami kha khawvel chhandamtu tur a ni tih pawh in hria, a rah pakhat mah Lal Isua khan a hmu hman lo nih chu. Mahse a a evidence kan hmu tho a nih chu maw. Hallelujah. Lalpa ropui rawh se. Tunah a rah hi Lal Isua'n enge ni ang vanah khan a lawn san daih nih chu. Mahse a evidence a chu rinna hi evidence a ni tih kha kan sawi dawn a ni. Lalpa ropui rawh se. Awle CZ. In sawi fiah thawkhat viauin ka hria. A biblical zawng kha chuanin ka rawn hei ti mai ang. A Pathian thu ang zawng khan maw Bible tih chuan chuan ka rawn sawi lo mahse ka tawn hriat hei tawn hriat hi Pathian zarah kei ka fiah chho na leh ka keh tawlh tawlh na zawk ah hi amah ka rin ngam theih na hi ama inpuan na zel zawk hi a nihna chin hi a awm ve ka tia. Chumi chu a tirah chuan tunah pawh kan han piang thar a ih Abraham-a hi ka inchan thin a ih keimah pawh ka nunah hian Abraham atang hianin ih ka nun nena inzawmna deuh hi He leh Abrahama nun ang hi ka dai chho dawn a ni tih hi Pathian thu taka ka harh hnu hian hei keimah ah pawh direct atanga revelation ka dawn a nia. Chumi ah chuanin chiang deuh mai chu kha Abrahama khan a chin a i rawn sawi chiah khan ih Pathian in a ko a, a kohna kha a awi a i tia, a kohna kha a awi a, a kal a a ti ta a ni. Chutiang chiah chuan Isua Krista in min thawhsak nawhna zawng zawng an sawi kha ka awi ta a ni. Chumi kawngah chuan ke ka pen a, ke ka penna ah chiah khanin ka penna ah zel khanin A Pathian ah a rinawmna kha rin ngam zawh lohna, amah kha rinna a nghat lo a, rin ngawp zawh lohna hi mihringin ring zo lo ti mai ang. Ring zo lohna hi kan nei ve vek a nih chu kan nunah hian maw? Chu chu keimah hian ka ni nasa lutuk a nih chu. Damna chungchangah a ni emaw ka nuna min kaihruai turin a bik takin hei nitin ka hun hmanah, nitin ka nunah hian amah hi a lo inrawlh tel ve zel dawn a. Amah zawk hian ro min rel sak, kawng min kawh, direction min hrilh ve zel dawn a ni tih rin zawh lohna hi ka nei lian lutuk a nih chu. Kha Abraham ang ngei pawh Kanaan a kal a, ṭam a lo ni ta si kha. Kha ṭamah khan Pathianin a chawm dawn a ni tih ring zo miah lo. Chutiang chiah chu kan nitin nunah hian harsatna kan tuah hian Pathian hi a tel ve duh a ni tih rin zawh lohna hi kam nei lian tawp a nih chu maw. Chuan a hnu khan kha Abrahama pawh Aigupta a zu kal ta, ama thahnem ngaihna in. Mahse Aigupta a thahnem ngaihna, ama thahnemna ngaihna chhung zawng khan Pathian aw hriat thu kan hre lo a, Pathian a inrawlh lo. Chu chauh chu, chuti lai tak chu keimahni Pathian kan rin zawh lo va, keimahni zawk kan inrin zawhna zawkah hian Pathian hian a che tur hian a che thei lo zawk a nih chu maw. Tah chuan a hnuah khati khanin keimah pawh ka ni tho a, tun hnaiah hian thil tawh lian deuh mai ka nei a nih chu. Hei ka testimony tun hnaiah rinna chungchanga ka testimony a ni ta. Hei Isua rinna siamtu leh famkim tih lai hi ka buaipui tawp ram a ka phone nghe nghe a. Enge khami Pathian thu awmzia rinna chungchang ka zawt chiam a nih chu hriam. Chuan question ka ngal tuk a ni, famkim tih lai word hi Kan hriat leh kan chhiar a, a ziak han aia thuk leh ril zawk awm tlat a hriat hei ka nei a ni chu maw. Chumi chu eng nge famkim laia chu ni ta ang tih a kha. Pathian hian chuan CZ, chulai aw. CZ, Aw. hello, i break up zeuh zeuh tlem in a tang zeuh Ngati zeuh nge keimah maw ni nge le? nangmah zawk aw. BT Aw, ni em? aw. Ka break Keimah em? chuan a tang miah lo. Um, a dik. Eh, ani chuan keimah signal nen aw le continue Aw. sorry. Aw chuan eh hei ah ka ka kan sawi anga enge leiba ka nei a ni ka rulh theih loh tur a tih ngihna ka hriat loh tur hi leiba ka nei a nih chu. Chuan mahse tih ngihna ka hre lo a, mihring zawng takin han rul dawn pawh ni la a tam tham a tih ngihna hi ka hre lo tawp a nih chu. Chu chet ngeihna ka hriat loh chinah khan ti hei rinna chungchangah hian Tirhkoh Paula hian rinna chungchanga chawlhna hi a sawi chiang ka tia. Chuan Jakob-a hian rinna ke pen dan rinna chu thil tih tel lo chuan tih a zawk kha a piah lam thil a sawi na chin a, Abraham-a hnunung zawkah a sawi kha ih Jakob-a hian a sawi chiang ve thung ka ti tawp a. Chulai chu tun hnaiah hian pahnih practice ka nei a nih chu maw. Chuan elo chumi chu leiba ka nei a, a rulh ngeina pawh ka hre lo a, tih ngeina pawh ka hre lo a, engtin nge tih ka ima atang chuan a kawng a tawp tawp a nih chu. Chu chu Pathian chet theihna tur hian kan kawng tawp tawp ngaih chang hi a lo ngai ve a nih chu maw. Chu tah chiah chuan Abraham-a kha kha Aigupta a kal a, a nupui ni se englo ral tawh si tih ngeihna atan khan a awm tawh lo. Khatah chiah khan Pathianin a khawngaihna in a la chhuak a, Kanaan-ah a hruai let leh ta a ni. A nupui nen khan a hruai let leh ta. Khatiang chiah khan keimah pawh chu ka lei batna ah ka rul thei lo a, a ti ngeina ka hre tawh lo. Ka mihring hrinna a tawp vek tawh chuan Pathianah ka tlu lut tawp a ni. Mahse ka tluk luh tawp a, Pathiana ka inghah tawp chhung khan chulai chuan Pathianin a thui min pawl thung a nih chu. Khami chhung khan engtin nge ka ka rilruah amah rinawmna a tih chiah nachina Raman a rawn sawi a rinawmna in a hmu a a tih kha a process chhungin Pathian rinawmna a hmu zel a tih ang khan keipawn a process chhung khan a rinawmna ka hmu zel a ni. Mi in Pathian thu hmanga min fuihna te maw Pathian thu a hmanga innghahna tura min fuihna te mak lutuk chu zanah Kawng ka hre tingin a ka hre tawh lo. Lalpa, he thilah hi chuan mualpho pawh ka tuar thei a, court pawh kan thleng thei a, amaherawh chu Jordan lui min kanpui rawh aw tih zawng hian ka tawngtai a nih chu. Lalpa tingin a ka hre tawh lo. Keimah kawng atang chuan tawp vek tawh tingin a ka hre lo a, Jordan lui erawh min kanpui rawh, chumi tur chuan ka ring ngam che ka ti a nih chu. Mahse, chu ka ba min rawn sak tur Pathianin a a solution min pe tur chuan ka ring lo. Mahse, ka tan khan eng ang pawn harsatna tawk ila min awmpui dawn. Chuan ka rin lehna pakhat chu He thil kal tlang hian a thawn in ka tuar dawn lo tih hi ka ring tawp a ni chu. Zirtir tha deuh, rah tha deuh hi a chhuah rinna ka nei nghet pur bawk thung ta a ni. Chuan a hnuah tikhanin hun a kal zel a, a si zirtir tawng a khawk a rawn ti. Keimah chuan a khawk miah lo. Rama khawk em? Ai, a tha khawp mai, a fiah leh tawh. Nachin khan a rawn break up zeuh maw? A tha tawh lutuk. Tichuanin tikhan Pathian A fiah chho mai ang. Chuan Pathian kutah ka innghat tawp a, tichuanin tawngtaina ka thlen a, chumi chhung chuan a process tih chhung khan Pathianin a rinawmzia min hmuh tir a, a mite kal tlang ten tikhan thil chi hrang hrangin chuan Pathian thu hmang ten zanah chu mang ang lutukin ka tawngtai a, tah chuan Pathianin a aw ka hre hnem lutuk a ni, a chhanna ka hmu hnem lutuk a nih chu. Joseph Prince a kal tlang ten Mak lutuk chu mizanah chuan helai te hi hei kan hriat atan ka duh lutuk a, mihring chu kan chak lo tawp khawk lai chuan Pathian hian an kan tawngtaina a dawi thin a ni. Tin, mahni ah guilty feeling kan nei emaw, eng emawni conviction kan lo hmu tel ngat a nih phei chuan kan tawngtai te hi dawi tlat mai a ni chu. Pathian mah duhzawng sawi ngam lo leh duh duh kan rilru awm ang sawi chhuak ngam lo khawp hian kan awm thin ta. Khalaiah chiah khan Joseph Prince-a'n possess your possession a tih kha. I ro chu ro luah tur chu luah rawh tih kha khatah chiah khan ehe Pathian hian chanvo nei tak ama hnena ka tawngtai leh ama hnena ka thlen hi lo duh zawk a ni e ka tia. Ka rilru awm zawng zawng kha leh chhungril awm zawng zawng kan tawngtai chhuak chu keimah kha ka thawl hlawk mai ni chu. Chutah chiah chuan rinna a pawimawh deuh chu ka zir chhuah chu ngawi la Pathian ka ni tih hre rawh. Maw Lalpa nang kha lo che suh lo min lo nghak tawp rawh lo awm tawp rawh a ti. Mahse chulai chu hei naupang hi an lo tawng zuah zuah kan fate an lo bengchheng ta bengchheng suh ka tih chuan Ngawi ro ka tih chuan an ngawi, an ngawihna chhan chu eng nge? Ngawi ro titu thu an awi a ni ta a ni, chu thu awihna kha a lo keng tel a ni chu maw? Chuan tikhan Pathianin a eng nge min zirtir duh thar a, chuan a hei keimah a grace a thleng nasa lutuk a nih chu a hmangaihna leh khawngaihna khan min tuam nasa lutuk a chungah khan awii ka keimah ka hlim tawp a nih chu ka khat liam lutuk sermon ka ngaithla a Bible ka chhiar a tikhan Pathian hla ka ngaithla a mittui tla chungin lawmna hlir hian ka khat a nih chu. Mahse khami a Pathianin a hmangaihna leh khawngaihna min chhun phah chhung khuan ka tih theih loh kha amah a lo thawk ve char char thung a ni chu. Chutah chuan a result kha chu manifestation ka hmuh chu ka ba zawng zawng kha a mite kal tlangin ka tih theih loh tur kha min pek sak a ni chu maw. Chuan kei chuan chu ba pek tur ka pawh ka dil ngam loh a ta. Chu ka thinlung duh zawng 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 leh ka duh dan ang ka ruahmanna ang zawng zawng kha min thlen mai bakah khan zirtir chhuah min nei tir ta a ni. Chu chu eng nge ni chuan Isua kan rinna siamtu leh tifamkimtu kha. Chu che chuan Isua famkimna hi a Pathian Isua famkimna hi ka hre zel a nih chuan a famkimna hi ka lo hmu zel zawk dawn kha a lo nia. Chumi chuan keimah huaisenna min pe ta ta a ni. Entirnan Pathian thuah kha mi kha kan dai fiah chiah kha rinna chungchang hi sawi uar leh sawi eng nge huaisen leh zualin Kha rinna chungchang sawi huai nge ngam turin Pathian khan ka thil tawn khan min rawn thlen tir ta a ni chu maw? Chuvang chuanin he rinna hi chu personal a nihna chin a awm ka tia, Isua tel loin rinna kan nei thei lo ti lai hi chu rinna Isua Krista a rinna nghattute piang hianin a huaisinna kan lo nei tel zel zawk a ni tih hi hemi Rinna chungchangah chuan kei tun hnaia ka thil tawn a nia, keimah hian ka hlimpui em a, ka lawmpui em bawk a, sawi nuam ka ti bawk a maw? Tin, a sawi chhuah kawngah pawh hian mi hian ei tunlai phei chu Pathian thuah hian eng nge ih inkhen kan ching a nih chu maw tia kan sawi dan loh opposite chiah hian chumi chumi chu lawm tia theologian in ang lo in kha kan ching a, amaherawhchu he thu hi chu Huaisen taka tu theology ah pawh ni se, eng an Pathian thu zirna ah pawh, eng Pathian thu ken ah pawh ni rawh se, pawl chhuak ah pawh ni rawh se maw, ka va hmuhsitna lam ni loin tu pawl ah pawh ka sawi huai ngam turin a takin ka dai fiah. Nachina Raman a sawi chiah khan rinna chu engtin i ti kha i rawn sawi zeuh kha a tir lo Rin, rin fiah kha mi. Rin fiah, aw chu ka rin fiahna chuan rinna min sawi huai tir tlat mai a maw ka lai teng a, a pawimawh reng in ka hria. Chu chu keimah lamah chuan ka share theih phawt ni se tawh. I lo i lo sawi i sawi lai khanin ka rilru ah lo sawi chak thil hi a rawn pawng zawt. Ka ring a nih hmel atang khan. A chhan chu rinna hi enge a lo enjoy theih lutuk a. Hei tunah hianin i rama te pawh hian an sawi thin a. Rin, mi tam tak chuanin rin hi an harsat a, mahse han ngaihtuah chiang ila rin loh hi harsa daih zawk a ni. Ui, dik A chhan chu sawi dui nei mi. Ai, a sawi rawh, sawi rawh. Khami i testimony lo sawi lai khan ka testimony kha ka rilruain a rawn lang a maw? Kei pawh 2020 ngaw 2019 zawk khanin ka hria. Pathian zarah Ahmedabad a rawn kan zuk bawl dawn khanin Ka wallet ah hian cheng 150 chiah ka nei a ni. Chuan mahse Lalpa hian kal turin min ti ni anga hriatna kha ka nei bawk sia. Chu tak chu nia tirhkoh pawla ten hmu theiin kan kal lo a, rinna in kan kal a ti ta. Awmzia chu ka finance a zir te, ka wallet a zir ten rawng ka bawl lo a, Pathian ringa rawng bawl kan ni ta. Chu chu Lalpa nangmahna kal tura min tih chuan nangmah min lo tum ang tih kha Pathian hian ka inghah dan a ni. Amaherawh chu nachina nangmahna i lo sawi ang chiah khan rinna hi chu enge niang hei kan rinna hi fiah hi lo ngai khawp in ka hria. Amaherawh chu hemi fiah chhung hian ti mai ang maw fiahna kan pal tlang lai hian hmuh theih zawkah hian inghah hi lo awl leh bawk a, a chhan chu hmuh theih hi awih leh rin a lo awlna chu a hmuh theih bawk sia i hre thiam em ka taia kha amaherawh chu hei chu kei pawh ka test emawni ka rilru a lo lang zuai chu Ahmedabad a rawn bawl tura Pathian kal tura min tih khan cheng 150 chiah ka nei a amaherawh chu. Ahmedabad leh khatiang rawngbâwl kan zuk kal zawh zawng zawngah khan ka kalpui nu pakhat khanin khata kan rawngbâwl zuk chhung zawnga leh kan pawisa hman zawh leh mina min bless na vel kha a chhut a, U BT cheng nuai khat a tling tep a ti ni. Chu chu hei ka sawi duh chhan chu cheng 150 atang cheng nuai khat a tling tep. Mahse a process khan hei chu tak chu nia tirhkoh pawlan Bible hmahni ka zuk en chiang a, Tirhkoh Paula pawn Timothy hnena a sawi chu rinna intihsiakna tha chu bei la a ti ta. Fight the good fight of faith. Eng nge fight ngai kan tih chuan rinna hi fight a lo ngai nih chu. A chhan chu eng nge rinna hi fight a ngaihna chhan kan tih chuan rinhlelhna hi a nasa thei em a maw. Fight ve tak tak hi lo ngai. Chu chu Tirhkoh Paula pawn Bible kha hmahni ka zuk en chiang ka zuk harh zuk na chu ehe Tirhkoh Paula pawn Setana ka bei a lo ti reng reng lo a thih dawnah khan maw intihsiakna tha chu ka bei zo tawh a lo ti. Setana chu ka bei zo tawh a ti lo reng reng. Hetlai hian ka harh kawkna chu hei Setana hi kan lo bei nasa lutuk tih hi maw. Mahse ringtu hian enge kan beih ber kan tih chuan rinna hi ni. Kan lo fight ber a chu. Setana hi kan lo fight tawh lo reng reng. Setana chu kan lo do dal, thu kan lo pe, kan thu hnuai awm, kan ke hnuai awm hei khatiang zawng khan amaherawh chu kan lo fight ber a chu hemi rinna hi lo ni ta. Chu tak chu nia Zainah hian hemi rinna chungchang kan sawi tur hi keimah chuan ka phurna em em chu nangmah pawh i phur kan phur tlanna chhan chu rinna ke pen a result kan hmuh hlawm avang hianin kan phur tlang ka hria chu han sawi pawh khan nuam a a result han hmuh tlang chuan chu chu Zainah ka lo sawi tum chu eh Rawmbung sawmchang sawmpasarih ah hian ti hian a ti ta. Tin, rinna chu hriatna avangin a lo awm thin a, hriatna chu Krista thu atangin a ti ta. Tin, rinna hi hriatna avangin a lo awm thin a. Hei, mahni ka rilru a lo lang chu, mi tam tak chu tunlai chu kei chu rinna ka tla chham riau emaw, ka rinna a chak lo hle mai ti vel a han ti hian, mahse rinna han nei tur leh rinna han chak tur hianin Ṭan hian la vak ṭhin ni chu. I hre thei ang kha tai kha. Amah erawh chu Pathian thu chuan rinna chu hriatna vain a lo awm a ti ta. Ka rinna a chak lo hle mai tih emaw, tunlai chu rinna ka nei lo riau, ka rinna a chau riau mai tih ang zawng kan lo awm chuan enge kan mamawh kan tih chuan Pathian thu hriat tam a ni. A chhan chu rinna chu hriatna avain a lo awm, hriatna chu Krista thu atang, Pathian thu te atang a ti ta. Khami rinna ah pawh han chak tur leh rinna ah pawh rinna lian tak pawh hei khatiang vela han nei tur khan ti mai ang. Kan mamawh chu tia lo tan vak leh engemaw lo tih vak lam ai khan Pathian thu hriat tam a hi lo ni zel a ni chu. A chhan chu rinna chu hriatna avain a lo awm a ti ta, hriatna chu Krista thu atang a tia. Chuan ka tuna ka lo sawi tum ber pawhin a luh ka tum chu Bible ah hian enge niang Pathian mi ve ve ringtu enge niang mahse hmuh the innghat leh hmuh the lo a innghat Bible a mi mi pahnih an awm a ni. Chu chu mahse hmuh theih lo a innghat zawk chu tunge kan tih chuan Nachina Ramana a lo sawi Abrahama kha a ni ta. Abrahama chu hmuh theih ah a innghat lo. Genesis bung 12 chang khatah I khaw lama ta leh i lei chin te ho zinga ta leh i pa in a ta chhuak la, ram kal a entir tur che lamah chuan kal rawh a ti ta. Chuan Abrahama chu hmu lo mah se a kal ta a ni. Chuan rinna in a pen chhuak a chuan Pathian thu tiam, ama hnena Pathian in thu a tiam a zawng zawng kha Pathian zarah a hmu ta vek mai a ni. A process a kha chu eng pawh lo ni ta se, amaherawhchu Abrahama hian Hei a process lai khan up and down emaw eng pawh lo awm mai thei. Mahse Abrahama khan a rinna kha a thlah ngai miah lo. Rom bung li ah khan chiang deuhin a sawi, rinna nghet lo chuang loin a ti ni. Tin rinna nghet lo chuang loin a ti. Hei amah a in check ve emaw eng pawn thil kha lo ti se mahse a chhungril bela a faith Pathian thutiama rinna kha a lo thlah ngai miah lo tih a kha maw. Chu chu hei Abrahama chu rinna hmu lo mah se rinna a pen chhuak a Pathian thutiam a hmu ta vek ta. Mahse, zainah Johana bung 20 chang 25 tunge Pathian mi enge niang aw Pathian mi tho hmuh theih a innghat kan tih chuan Thoma a ni ve leh thung a ni. Thoma maw? Hmuh theih loh a innghat chu Abrahama a nia, hmuh theih a innghat chu Thoma a ni. Tunah pawh hian ento ringtu Lal Isua Krista ringtu roro zingah hian hmuh theih a innghat leh hmuh theih loh a innghat kan awm a ni. Maw, thlarau mi ringtu leh tisa mi ringtu kan awm ta. Hei khatiang khanin chu tak chu nia tunah pawn ka sawi duh chu Tirhkoh Paula chuan keini inral thawmna chu tisa a mi a ni si lo a ti ta. Hmuh theih a innghat ringtu chuan. Buaina leh harsatna a tawh reng reng hianin tisa mi hmuh theih a mi zel engin eng hmanrua chu a ni ti mai ang maw? Mahse, hmuh theih loha innghat ringtu chuan Pathian thu zela hi kan chuh a ni. Khatlai kha eng dinhmun khawvel hi engah pawh eng dinhmunah pawh lo ding se kan foundation kan rin leh kan innghahna chu Pathian thu a ni. Chu chu mahse Thawma pawh kha Lal Isua Krista kha a thi a a thi a thawh leh hma khan a zirtirte hnenah a sawi thlap a, ni thum nia ka tho leh dawn tih zawng zawng kha chuan Thawma pawh khan khang zawng zawng pawh kha hre ve vek ta. Chuan mahse Thawma awm loh laiin Lal Isua Krista kha a zirtirte hnenah a rawn inlar a, chuan a zirtirte Petera te ho khan phur deuhin Thawma khan va hrilh a, chuan Isua e zirtirtu kha lo tho leh a rawn inlar chu tih kha ti an tia Thawma hnenah an sawi a, mahse Thawma chuan ti hian a lo chhang ta ta daih ta, Thawma chuan ti hian a kuta thir khenna ser te kha ka hmu a, thir khenna serah te chuan ka kut zung ka khawih luh a, a nak a ka zen meuh loh chuan ka ring lo ang a ti ta. Chu Lal Isua kha a hmuh phawt loh kha chuan rin a tum lo a nih chu Thawma kha chuan hrethiam em? Mahse Abrahama nen chuan a inang tawh lo, Abrahama ve thung chu hmu lo mahse a pen chhuak a ni. Mahse Thawma ve thung chu maw a kut an khenna ser te, a nak an chhunna Khatiang velah khan ka hmuh a ka khawih phawt loh chuan ka ring lo ang a ti ta. Chuan Lal Isua Krista kha Thawma hnenah a rawn inlar ta. Chuan Lal Isua'n ti hian a lo ti ta. Umm Thawm chuan ti hian ti ta. Eh Thawma hnenah chuan i kut zungin han khawih la, ka kut te en rawh, i kut i kutin han ban la, ka nakah zen rawh, ring lovin awm suh la, ring rawh a ti a. Thawma'n a hnenah ka Lalpa leh ka Pathian i ni a ti a. Tlai hi ka rilru a rawn luh dan chu Isua Krista kha hmuh theih a Thawma hnenah a rawn inlar ve leh kha chuan Thawma kha flow thut a ni. Tumai ang maw hei ka Lalpa leh ka Pathian i ni. Hei i hrethiam a hmuh hma ring thei lo a kha a hmuh ve leh khan a flow ta. Mahse Lal Isua khan ti hian a ti ta daih ta. Isuan a hnenah nang chuan mi hmuh avangin i ring a ni. Hmu lova ring apiang te hi an eng a thawl e ti daih. Chutlai tak chu hei Zainah hian Kan zavaia kan zir tur leh kan hriat thar tur pawimawh deuh nia ka hriat pakhat chu hmuh theihah hian kan innghat nasa lutuk a, mahse amah Lal Isua Krista ngei pawhin a tunah pawh enge kan hlauh chhan, enge kan lungngaih chhan, enge kan mangan chhan kan tih chuan hmuh theihah hian hlauh tur, mangan tur hi a thleng nasa lutuk a, hmuh theihah hian kan innghat nasa a ni. Mahse hmuh theih lohah hian kan innghah erawh chuan Mang anna tur a awm miah lo, hlauh tur a awm miah lo. Mahnia ka rilru a lo lut chu hei hi nia kan thiannu pakhat nen kan titi a ka sawi chu hei hi nia Pathian hi a ropui teh reng reng khawvel siamtu a nia, nunna siamtu a nia, keimahni min dintu a nia, thil a tih theih tawh dawn teh reng reng hian thosi vawhlum thei tawk tur ang vel lek chauh hian Pathian hi kan hmu hian ka hria. A chhan chu mahse Pathian hi khawvel siamtu, keimah min dintu, nunna min petu a ni. Tih ang zawng khan amah Pathianah hian faith rinna hi han nei ta ila maw? Chu tlai taka chu khami Pathiana rinna han nei tur pawh khan hmuh phawt hi kan tum ta. Chuan entir nan tunah pawh hmuh phawt a, hmuh phawt a thlamuang chu hmuh theih a thlamuanna tur a awm chuan an thla muang a ni. I hriatthiam em? Hmuh phawt a khatiang anga hmuh hmuh theih a innghat ringtu a kha chu. Amaherawh chu hei tunah pawh entir nanin Hlauh tur awm miah loh lai kha chuanin thlamuanna thu te hi kan sawi bawn a ni. I hrethiam em? Hlauh tur awm lo lai kha chuan mahsenin mahni inthiam lo duh hei mahni inthiam lo duhna rilru pu si loh khan amaherawhchu hlauh tura rawn awm hianin hlauhna han sawi mawi danah hi kan zawng nasa in ka hria. Tunlai hian ti mai ang maw? Hlauhna khami mahni in cover dan tur a che kha va zuk demna lampang ni lo in amaherawh chu Pathian thu tak hmuh theih loh ah kan in nghai erawh chuan entir nan tirhkoh Paula pawh rul in a chuk a rul a thi daih mai ni a rul zawk a maw? Hei khatiang khan ringtu Kan rin Pathiana ropui zia te, ringtu Krista zara kan ropui zia te, khatiang zawng zawng kha han chhut ta ila. Entir nanin hei mahni ka rilru a lo lut chu entute hian min lo hrethiam ta sela. Hei entir nanin tunah pawh hian Tlema ka pu tawngkam kan hawh lawk ang a, tlema ringsang pawl deuh chuan Isua nena Covid kan vei chuan an la ti hram a ni. I hrethiam em? Covid lo vei pawh ni la Isua nena nih chuan an la ti hram a. Mahse Bible kha han en ta ila, Sadraka te, Mesaka te, Abednego te kha meipui chhungah ngei, mahse samzai pakhat pawh ut loin Pathianin a awmpui a ni. Chuan Daniela pawh sakei bak nei puk ah ngei, mahse Pathianin sakei bak nei puk ah ngei sakei bak nei ka lo ti chip tlat mai ni. Khatiang ang khan Khami rinna amaherawh chu ringtu hi intichak tawn a, inhmangaihna rawn inbawl tawn turin Pathian thuin min ti ta. Hetah entirnan example ah rinna bawn deuh ka lo nei avanga heta mite zuk dah hniamna lampang emaw ah enge niang zuk condemn na lampang ang chi ni lo maw? Khatlai kha zainah hian tuna kan sawi hi pawimawh ka ti tawp a, hmuh theih loha innghat ringtu kan nih hi pawimawh hle in ka hria. A chhan chu Lal Isuan a sawi ang ngeiin hmu lova ring apiang te hi an eng a thawl a ti ta. Hmu lova ring apiang te hi Pathian zarah kan lo eng thawl ber a maw? Chu chu tunah hian ka sawi duh chu entute zingah pawh ka lo sawi uar ber duh chu hmuh theiha innghat lo turin ka duh cheu a ni. A chhan chu hmuh theiha kan inngah chuan hmuh theih a zirin kan lung ngaiin kan thlamuang dawn. Amah erawh chu hmuh theih loh a zawk hi thil tak tak nghing ve ngai lo leh danglam ngai lo a ni a. Hmuh theih hi lo chhiain emaw, hmuh theih hi lo danglam mah se, hmuh theih loh hi a danglam ve ngai dawn loh avangin kan thlamuanna leh kan lawmna hi chu a permanent reng dawn tih lai kha maw. Tawitein a tawi em chu ka hre lo, ka lo sawi fiah lawk Rama kha. Hello, tuna i sawi kha pawimawh. Tawi tein ka lo sawi bel duh deuh chu tuna i sawina atanga ka rilru a lo awm chu hei hmuh theih loh a awm a kan inghah a ti ta i ti ta nghah hram hram nghah zel kha a ti ta. Mahse khatah khan kan inghahna hi thlawn miah lo a ni tih hi hriat a van pawimawh tak e aw ka ti a. Nachina rama thil sawi rik bawk kha ka rawn sawi belh duh chu chu Hmuh theih loh a kan inghah chhung khan a rinawm zia kan hmu a, maw amah atanga thlamuanna kan hre bawk a, amah atanga hmangaihna te, thlamuanna te, maw a khawngaihna te kan hmu a, chu a thlawn miah lo a nih chu. Tin, hrehawm ti tak leh tuar chunga nghak kan ni tawh lo a ni. A chhan chu kha thil khan thlamuanna min pe tlat, kha thil Eh, hmuh thei lo kan inghah chhung khan thlamuanna Pathianin nasa tak min pe tlat a ni. Engvang nge ringtute hi nun awhawm leh nun stable deuh kan lo nei na chhan kan tih chuan hmuh theih loh thil tam taka kan rinna nghat mah ila khami chhunga Pathianina min chawmna leh Pathianina kan nuna chawlhna min pek a maw chhungril hei peace min pek a hi hemi hi mana lei theih loh thil a nia chuvang chuan a thlawn ngawt lo a ni tih a khaihriang Enge kan duh ber a manifestation a kha chu hran pawh ni mahse chu elo Abrahama bawk kha kan sawi uar em em a rinna chungchangah khan Abrahama khanin i a thil a dam laia manifestation a hmu a fapa a pek tur chungchang te fa a pek tur chungchang te chu kan hmu a amaherawh chu hnam tin an thaw veng ang a tih lai tak kha Abrahama khan a hmu miah miah lo a nia aw a manifestation kha keinin kan chang daih nia chu Abrahama thla te rinna atanga Abrahama fa te a awm khan ka vei nei hian hnam tin thaw venna kan lo chang ta chauh zawk a lo ni ta chuvang chuanin chu khami chhunga mahse Abrahama khan a nuna thil thleng tam tak kha en ta ila Chuvang chuan hmuh loh va chu Abrahama pawn manifestation hmuh kha mi hmu lo mah se, a hmuh loh kara a nuna inpuanna, Pathian inpuanna leh rinawmna hmuh ang chiah khan kha kha thil full manifestation kha hei tunah keini pawh kei pawh natna nei ka lo ni ta. Ka sawi rei lutuk em? Ngai rei lo rei lo. Kei hei kei pawh natna nei ka lo ni ta. Aw aw natna nei ka ni ta. E mahse he thil hei hi chu Pathian atangin full manifestation hi ka hmu dawn tih hi ka chiang tawp a ni chu a mak vel tuk he thil ah hi chuan. A chhan chu Pathian ina min hruai danah te min kal tir danah te ken hian tunah pawh entir nan mi hian min zawh thin chu ART ei em ei em ei lo em ka ka HIV ah hian ka damdawi ei leh ei lo ah hian min buai tawp a ni chu. Mahse Pathian hian Pathian a tawk tein deal a nei tlat a ni. Mahse chulaiah pawh chuan rinna chungchanga damna chungchangah pawh hian Pathian hi tidamtu a nia, a vuakna vualte kan tihdam kan tih tawh avanga damna ringawt buaipui hi kan awm ve leh thung a nih chu, health and wealth maw? Hei charismatic ah pawh min engvangin nge an sawisel tam ber chu charismatic rawngbawlna lam ah chuan health and wealth ringawt an buaipui a tih hi kan hlawh dan tlangpui a lo ni ta reng bawk ta a ni. Chuvang chuanin damna ringawt buaipui a awm an awm ve leh ta a ni. Mahse kei chuan Pathianin Heti nge a vuakna vualte tihdam kan ni tawh a, sualpu taksa chu tih boral a awm theih nan Lal Isua Krista a thi tawh si. Mahse heti nge vawinia sualpu taksa ah hian kha taksa tih boral a awm tawh hian HIV natna hrik hi a la positive. Chumi nachhan a kha Pathian hianin tunah hian full manifestation hi min pek duh loh hi ka ring lo hrim hrim a nih chu. Mahse khami kar lak full manifestation ka hmuh loh ka hei tun ang kar lakah hian pawh phawi tur hi a tam a ve in hriatna ka nei a ni chu maw. Chu Puia kha nena a sawi rawng rawngbâwl ve thin tho kan thianpa Puia kha i hria anga Dinthar ami. Kha pana sawi pakhat ka hriat chu hmeichhe hmeichhe pakhat hian a fa nausen hi enge i a khawsik enna nen hian a rawn keng kal kalpui a ti. Chuan mahse amahah khan a naute dam lohna chhan a damna a hmuh lohna chhan kha amahah thil lian lutuk thil dang daih a lo awm a ti. Chu chu Pathianin min hriattir ta. Va thu leh la, va inngaihtuah leh la, chuan chu i i thil i nuna thil thleng chu va inngaihtuah leh la, chuan i rawn i rawn i i i rilru i ngaihtuah chhuah hunah i fa chu dam ang a ti ta. Chuan amah khan a thil hreh lutuk chhungril ah ngaihdam thei lo a lo nei a nih chu. Chutiang chiah chuan tunah pawh hian Pathian hianin a min dil dan leh min dai chhoh tir zelah hianin Ka hei, ka full manifestation, Abrahama pawn a a full manifestation a hmuhna tura Pathian a a kawng a kal zel ang chiah khan kei pawh hian chumi kawng chu tunah hian ten ka dai chho mek ni hian ka hria maw. Chumi lai te chu pawh chu hei rinna kan tih khan enge hmu lo a ringtu kan nih rual khan a karah hian thil tam tak a rinawm zia te thil tam tak hi kan hmu a ni tih hi helai te pawh hi hria ila tha viau in ka hria. Nachina ka lo sawi lan zuai, Ramana lo sawi leh hma han sawi lawk ka duh chu kan rinna hian fiah hi lo ngai lutuk a. Chu chu kha Bible pawn a sawi a, rangkachak pawh a thianghlimna turin vawi sarih an rawh thin a. Hei rangkachak ai pawh i hlu zawk inrinna phei chuan vawi engzah nge fiah a ngaih ang hei khatiang ang zawng khan hemi kan rinna hi Pathian hei Pathian pawna a lo fiah ber hi ti mai ang maw hei keimahni hi fiahin kan awmna ber chu entirnan kan fel leh fel lo te kan that leh that loh khatiang ang zawng khan Lalpa hian min fiah ngai lo a chhan chu khati zawngah kha chuan fiah tlak hi kan awm lo Krista en lo ta se hetiang em Krista kan ring amaherawhchu Krista kan rinna hi fiah a lo ngai thin a ni. Maw khatlaia kha chumi chu tak chu nia ringtu tan hian engmah hi channa tak tak pawh hi lo awm lo. Hemi rinna fiahna kan kal tlang lai pawh hianin thil zir hi ropui tak tak leh hlawkna tur hi lo tam lutuk a. Chuvang chuan ringtu tan hi chuanin life hi enjoy mai lo chu tih ngaihna awm lo maw rinna ke chen tan chuan ti mai ang. I hetlai khan a lo sawi a ramah khan a chhan chak ka ring tawp a kha RC khan a lo sawi ta. Engtinge a rawn tih kha lawk saw aw, kan kan swipe lawk ang a. Rinna kal lo piangthar intisi hi ringtu an ni tho em tih kha a ni ta. Khat khat lai berah khan zainah hian kan sawi chu ni deuh berin ka hria a. Isua lal leh chhan damtua pawm amaherawh chu rinna pen lo hi ti mai ang kan tam a ni. Rinna Isua engtinge rinna nung lo ka ti dawn nge a fuh chiah lo in ka hre lo khat lai tak kha. Amaherawh chu rinna pen lo tih lai taka kha rama khan a chhan chak ka ring a, sawi fiah chak ka ring a. Isua Krista lal leh chhandam tu pawm amaherawh chu rinna ka lo hmu lo a, a zawhna kha maw. Aw, rinna kal lo piangthar intisi hi ringtu an ni tho em tih kha maw. Ah an piangthar chuan ringtu chu an nia maw? Mahse ringtu tisa mi hi a awm ve thei a. Piangthar tawh thlarau nei thlarau thianghlim ina a luah a luah tawh tho a. Hnenah khanin Tirhkoh Paula khan thlarau a khat in lo awm ro tih nih chu. A awmzia chu an piangthar tawh an lo la khat teh chiam lo a ni ang maw? Khat ro teh ngaih chuan ka rawh. An la khat vak lo a ni. Chutah tak chuanin thil pahnih kan sawi leh duh chu rinna kan tih hianin keimahni rin lampang a ni lo a. Kan inring dam thei lo a. Tlai hi ka sawi zau dawn a, kan inring chhan dam thei bawk lo a. Keimahni rinna a ni lo a. Keimahni inrin dam te kan tum thin a, mahse Pathianin ka chhan dam tawh chu, ka fapa ka pe tawh chu ngaihdam in ni tawh. a rawn ti a, a ni maw Lalpa kan tihna kha kan rinna a nih chu. Awmzia chu aman a rawn tih tawhna e a ni maw kan ti a, kan lo pawm a, kan lo chawlhna kha. Min lo pawm chu chu a ni pakhatna chuan maw. Mahse chutiang khatah tak khan Pathian hnathawh ropui lutuk sawi ngaih ka sawi ngaihna pawh ka hre vak lo a, mahse Efesia khanin a rawn inziak a maw. Efesia khanin Lal Isua mithi zinga kaihthawh khanin Thlarau Thianghlimin a kaitho ta maw? Chu thil tih theihna chu ti nangmahni chhunga thawk a ti. A awmzia chu lei leh vana siam tan tirh khan engmahn Pathian kha dal lo a nih chu maw? Awm rawh se lo tia a lo awm a, engmahn an dal lo. Mahse Lal Isua mithi zinga kaihthawh dawn ve thung erawh kha chuanin Thlarau Thianghlimin engkimin a do dal a nih chu. Mihringin an do dal a, ramhuaiin an do dal a, thil siam dan nihphung pawh a ni lo hrim hrim. Engkimin a do dal a nih chu maw? Kan hrethiam em? Chuvang chuan a thil tih theihna lo lan chhuahna ropui ber chu thil siam ai pawn Lal Isua a kaihthawh khanin Pathianin a thil tih theihna a rawn lan chhuah tirna ropui ber a ni. Lalpa ropui rawh se. Mahse chu thil tih theihna veka chu nangmahni in pianthara in thawh khanin chu thil tih theihna ngai veka chu nangmahni ah a thawk a ti. Hallelujah Lalpa ropui rawh se. Khami kha kan lo man chuan ropui in ti viau ang. Chu thil tih theihna chu nangmahni a thawk a ti. A awmzia chu kan thlarau thi tawh, thlarau rilru taksa kan nia. Kan piangthara Pathian thlarau thianghlim kan chhungah a rawn cheng chiah kan thlarau tih nuna a awm a kha. Lal Isua mithi zinga kaihthawhna power ngai vek a kha rawn hmang a ti ni chu maw. Hallelujah! Chu chu kan rin vang a ni lo a, a awmzia chu maw hetian han sawi la, Pathian rinna ah kan han ring a, Pathian rinna chuan min chhandam. Pathian khawngaihna ah kan han innghat a, Pathian in a khawngaihna min rawn lantir a, keimahni ah tichuan keimahni ah a rawn a rawn thawk ta a ni. Lalpa ropui rawh se. Chuvang tak chu nia rinna avanga khawngaih a chhandam in ni. Kan rinna in min chhandam lo a, Pathian khawngaihna in min chhandam a, mahse a khawngaihna ah kan han ring. Kan lo man em aw tlai. Chiang lutuk. Eng pawh ni se khatlai kha ni ta maw. A awmzia chu hei kan rinna ni loin khawngaih a min chhandamtu Lal Isua rinna ah kan ring a ni chu maw. Chutlai chu ni ta a pakhat leh chuanin ring a rawn zawhna kha rinna kal lo piangthar inti hi ringtu a ni thei thuai em. Khami rinna kha chu a ropui lutuk a nih chu, a thlawn liau liau a nih chu maw. Khami kha a hlu lutuk a, khami rinna nei si mahse sual a tlu leh te pawh an awm tawh a. Mahse vawi khat piang tawh chu chatuan atan a ti tawp mai ni. Khawngaihna hi ropui lutuk a chang chuan a rapthlak tep zawk ka ti nih chu maw. Sawifiah ngaihna vak pawh ka hre lo a, mahse a ropui a ni. Chumi chu kan neih tawh si chuan kan piang thar tawh si a, chatuan atan Pathian fa heti hian ka ni tawp tawh dawn a nih chu. Tian ka nung tawp tawh dawn. Mahse sualin min lo la luah khat thei nih chu. Pathianin min kohna te a awm a, chumi te chu ka lo la chan thei nih chu. Ka thatchhiat a ka mut a, emaw khatiang kha chuanin emaw Zubawiah te pawh ka la tang thei nih chu maw? Khatlai taka khan e inhnialna ti tamtu em em lai te chu maw? Khami rinna kha kan chet chhuahpui a Pathian thutiam kan va banna te kha piangthar si khanin rinna khan a kal loh thei ni tih lai kha maw? Kan sawi duh nih chu. Engpawh ni se khatlai kha chu a fiahin ka hria a. Tichuanin ka a fiam aw aw ringtu chu ni ve tho ni chu mahse ringtu tisa mi nih thei ni chu maw aw chuanin engpawh ni se a ka rilruah pakhat a rawn khami ka sawi fiahna tur atanin Bible chang kan nghah chhan lehna tur atan Ezekiel a bung 37 kha kan kan hmang leh lawk mai a. Ru ru ro ruamah khan Ezekiel-a kha Pathian thlarauin a hruai ta maw? Chuanin Ezekiel-a hnenah khanin Pathianin prophesy rawh vawi thum a ti ta a. A hmasa berah thu prophesy rawh a ti ta a maw? Tichuanin thu a prophesy a ruh ro ho khan lo inzawm a, tha te an nei a, tihrual te an lo nei a, mahse an la nung lo. Thu kha a foundation a ni. Chu chu rinna bul a ni. Chuanin prophesy leh rawh ti leh ta a, Ezekiel-a hnenah Pathian thu chuanin thli hnenah prophesy rawh ti, thlarau thianghlim hnenah prophesy rawh ti ta a, thu hmang chuanin Pathian thu tih hmang te chuan Pathian thlarau thianghlim chuan min rawn ti nung ta, pianthar na ni ta ni, a thu hmangin maw thlarau ah kan lo piang ta. Mahse khang ho kha kan han en chuan e Beiseina kan lo nei tawh reng reng lo. An mang ang a nih chu maw? E, khaia tiang te chuanin Covid kum hnih lai a ni tawh sia. Tunah chuan khang ru ro ho kha lo mahse Covid kum hnih lai te pawn ti tawh mai thei mahse anni kha chu kan khawp kulh te a lo chim tawh sia a ti nih chu maw? Rinna hmasa zawk chuan an piang thar ngei. Mahse chutah chuan Pathian tha lutuk mai chuanin prophesy leh rawh a ti ta a ni, thu sawi leh rawh. A prophecy chu thutiam a, Pathian thutiam te hmuh rawh a ti ta a ni chu maw. Ringtute hian Pathian thutiam te hi kan hriat a ngai ta a ni. Rinna in kan piang tawh a, rinna kan chet chhuah ngai ta a nih chu maw. Khatlai taka te kha kan fail na bera chu tunlaia rinna chet chhuah khami BTN a a rawn stress nasat deuh hemi Pathian thutiam a rinna va inngah kha maw. Chutlai te chu pawimawh ka ti a. Heti hianin Pathian thu chuanin a sawi a, Rome bung sawmah khanin rinna chu hriatna vangin, hriatna chu Krista thute vangin a ti a. A awmzia chu maw, en teu ka hrilh ang teu. Pathian tel lo hianin rinna pakhat mah a awm lo a nih chu. Kan sawi nawn leh Pathian tel lo, Pathian atanga chhuak lo hi rinna pakhat mah a awm lo a nih chu maw. Chuvang chuan amah atanga chhuak vek a ni tur a ni rinna hi tih laia kha. Chuvang chuan rinna chu hriatna atanga lo kal a tia Krista thute a thutiam a nihna takah chuanin rinna hi heti hianin an sawi thin a, rinna chu rin loh a ni an ti a, a fiang reng ka ti a. Keimahni va rin tumna ai chuanin Pathian thutiamah va chawlhna kha maw? Aw, chhang hrih phawt mai ang. Pawimawh khawp mai kha tlai kha i keimah eng eng emawni a rawn lang uar uar a, enge nachina kan lo Khawngaih sawi BT dai i sawi i sawi hma Aw. thil pakhat sawi leh lawk duh maw? A chhan chu ah tian tawi deuhin kan rawn sawi fiah duh a, hei rinna kan sawi a engtia kan rin ang tih lai kha kan rawn sawi lawk duh maw? Ah chuanin pakhat leh chuanin ah rinna chi hrang hrang a hmasa berah chuanin hei Rinna hi maw rin tum chiam pawh a ni lo a, a hmasa berah chuanin Pathian aw hriat tum la, Pathian nen leithinna lo siam tha la, Pathian hmangaihna a zung kai in ti la, Pathian hmangaihna sat zia i hriat chuan i ring lo thei lo ang. Chu taka chu nia rinna hmangaihna a zung kai a tih kha maw. Chuvang chuanin Pathianin hmangaih zia han hria ula, a hnathawh thin dan te, a aw te han hria ulang chuan Pathian aw hriatna atang hian nia maw rinna a lo kal ni maw? A dik chiah. In lo ring mai ang, rin tur in nei mai ang, vawn tur in nei mai ang. Hei vawn tur a maw? Pathianin hei hi a rawn pe mai ang a aw atang. Chuvang chuanin rinna chak tur atana hmasa bera chu Pathian nena inlaitinna, Pathian hmangaihna hriat, Pathian aw hriat a ni tih lai kha maw? Tichuanin Pathian aw kan hriatna min puitu atan chuanin Pathian thu hi kan hriat a ngai ta a ni maw? Hetlai te kha Bible a hei he Bible head knowledge a hi rinna la ni lo ni chu maw? Mahse he kan head knowledge kan Bible knowledge atang khanin Pathian aw kha tuna rawn min rawn biakna kha kan lo hre hrang thei ta a nih chu maw? Kan hre thiam em maw? Pathian tawng thin dan kha heta tang hian kan lo hre ta a nih chu. Kan thinlungah ka nu min hona te tho hma rawh, mu rei si, i va tlak tlai lo ve lo tihna te kha a lo ri tlut tlut thei ta maw? Aw ti hrang hrang kha mina min ngaihdan nia kan hriatna te, keimahni kan inbiakna te a kei chu ka tling lo, a kha nu khan min ti tih ang aw chi hrang hrang kan hria mahse chung tiang aw karah chuan Pathian aw kha lo hre a rawn ri ve a nih chu maw? Chumi kan lo hriat hrangna chu hemi Bible head knowledge a ni ta. Chumi rinna chu Pathian aw kan hriatna atang Pathian aw chu Krista thute atang khanin kan lo hre ta maw? Tichuan rinna chu a lo piang ti ta ila tha ber ang. Rinna chu pek kan lo ni ta ni chu maw tichuanin i lo ring mai ang i lo ring tulh tulh mai ang i ring lo thei lo ang tih lai kha maw hei Bible ah hianin Pathian ina rinna ropui deuh a sawi a awm a pa chu chu hei an an ring thei tawp ani chu a then chu rinna nei miah lo te a then chu entirnan mithi a kaih thawh te khan mithi khan rinna nei miah lo ni chu maw Lal Isuan a kai tho ama rinna in hetah kum 38 nge 37 zengpa a kaihthawh te ka khapa kha rinna pawh a nei lo, a lo mu a, i dam duh em a ti a, a chuti kha ti ka ka eng lo tawh a, aw tih ve mai awm maw, rinna a nei lo lo mu ve mai mai ni chu. Mahse hetah ropui leh deuh chu i khami Sithian nu ramhuai a hnawh chhuah sak a kha ka fanu a te a tih ngawt ngawt avang khan Pathianin Lal Isuan a rinna ropui tih a chuan Zaira te kha thu chauh pe la tih kha maw khami kha eng pawh ni se rinna chak emaw chak lo emaw rinna ropui ropui lo chi hrang hrang khan Pathianin an mahni level ah khan rinna zuk siam thiam em em ani chu maw khawi hmunah pawh khanin chuvang chuanin kan level ah chutia bon deuh pawh ni lo keimahni level ah hian Pathian hianin rinna min rawn pe thei em em ani a khawngaihna tih laia te kha kan sawi leh duh a zaninah hianin I hriat i ngaihthlak tam ber kha i ring ber tawp mai ang mihring kan operate dan a nia maw? I i i i thuawi i thuawi apiang chumi bawi ah chuan i awm ang a tia maw? I i ngaihthlak tam ber bawi ah khan i awm tawp mai a ni. Pathian thinlung lo ngaithla tam la, Pathian aw lo hrilh la, Bible chuta tang chuan i hre mai ang, rinna chu lo piang mai ang. A chhan chu Lal Isua bula awm bon hlawm lutuk a nih chu maw? Chuanin ama rinna kha i lo nei mai ang. Aw, kan duh tawk hrih phawt ange Lalpa ropui rawh se. Hello. Eh. Ropui ti kha tlai. Eh usi ni kha sei du mi. Toi te chau in a to hei a to kan nei to vel sia. Ela tuna rama thil sawi a pakhata ka rilru lo awm mai mai chu mahnia tu reels video nge mawni hei gospel lampang reels thin hi a awm a ni chu maw midum nu pakhat khamina thil tih pakhat ka ka duh deuh mai chu Pathianin ka tawngtaina pawh min chhang si lo va a ti a, Pathianin ka tawngtaina pawh min chhang lo a aw pawh ka hre ngai lo chuti kha ti a ti a, a kawh play nual a ni ti khan a sawi teuh a nih chu, engtik nge i tawngtai a ti a, tukin zingah a chauh a ti a, i hre thei ang em? Ka ti ang chiah khan Pathianah rinna ka nghat a, engmah result ka hmu chuang lo a, Pathianah ka innghat a, ka hmu chuang lo a kan ti a, han inzawt thui zawt thui ila chu ka sawi tawh ang khan Pathian aw hriat turin a thu ah leh chu logos tur a i rawn sawi chiah kha ih enge Pathian amah inpuanna tura amah nena relation awm bawk si lo atang kha chuanin thil a harsa ve ngawt ang. Chuvang chuanin Pathian nena inleichina thu kan hriat tam a thu awih bawih a kan awm kan nih avang hian a thu kan hriat tam kha a pawimawh tawp ka tia. Chuan ka lo tih rik leh duh zeuh chu tun che hi ka sawina hun ka nei tuin ka ring a. Abraham-a khan Abraham-a bawk hi Abraham hi ka atchilh khawp a kan sawi leng a. Abraham-a kha Canaan ramah Pathianin a I Pathian inpuanna in Pathian a inpuang a, Pathianin Canaan ramah a chawm a ni. Pathianina Canaan ramah pawh a chawmna a chawm hnu khan thlaler hmunah pawh Pathianin a chawm duh ang tih ringin Lot-a kha ram tha zawk a chantir a, ani erawh chuan thlaler hmunah a awm ngam thung ta a ni. Chu chu an tuah pawh Pathian a inpuang leh duh ang Ṭam hunah pawh min chawm duh a inpuanna chuan min chawm duh ang tih hriatna chuan chu thil a hria lo experience tawh chuan helai hmunah pawh Pathian min tihsak leh ngei ngei tih rinngehna kha lo neih phah ta a ni chu maw. Chutiang chiah chuan Isaka a pe a, Pathianin Isaka a pe a, an chin tawh hnu, sarih chin tawh hnuah leh Abrahama pawh a tar tawh hnuah Fa mihring ngaih a theih tawh loh hnuah pawh fa a pek duh avangin Isaka halral thil hlan tura hlan duh pawn a kai tho leh ang tih rinna a nei ta a ni. Chutiang chiah chuan keimahni chachina kan sawi ang chiah khan Pathian thu kan hriat chiana ama kan tluk luah inleichinna kan lo nei thuk tial tial a, chu chuan keimahnia Pathianah rinngihna min siam a, chu chuan huaisen taka enge a dang pawh kan hmu leh ang, chumi pawh thleng mahse kan hmu ang, chumi pawh ni mahse min tuar kan tuar chhuak leh ang. Maw, natna pawh tuar mah ila, hei ka pa hi cancer natna an hmu tawh a, chumi hnuah a kal peih tur vawi hnih lai a tih tawh an nia, chung chuti chumi chung chuan hei ti hian manifestation kan la hmu char char mai a ni, damna kan la hmu char char a, tunah phei chuan hrisel tha teng tawng khawp mai a, ih chutiang khawp chuan Pathianin eng nge result min hmuh tir nasa tawh a ni chu maw, chuvang chuanin a thu hian a nia vawiin thleng a min hneh thin hi Chumi tur chuan Pathian thu hriatchianna ah hian ringtu rinna nei lo chu engvang nge a thu an lut tluk luh lo leh hriatchian loh vang a ni. Mahse a thu hriat chiangtu te chuan ringtu chuan rinna in ke a pen ngei ngei. Chumi ve thei tur chuan kan thu hriatchianna ah kan tluk luh a pawimawh in ka hria tih lai kha keimah lam tangin a tawp ka rawn khar chen khar ni rawh se tiraw. Ka rilru a rawn thil tam tak a rawn lut a, rama sawi lai te, U CJT sawi lai te khanin Ka rilru a rawn lut chuai chuai a, mahse Zainah hian nia a tawp lampang kan hnaih dawn a, kan sawi duh chu keimahah chuanin hmuh theihah hianin rin tur tam tak hi lo lang Lawk aw thin BT, mahse BT lawk aw. Heti heti lai hi hemi lai zawhna hi a pawimawh ka ti tawp a rawn pin a chhiar lo lai. Hei hi tuemaw zawk zawk khan chhang leh bawk bula tha in ka hria. Aw a tawp a han sawi deuh hlek a, a tawp han ti la, aw khami hemi bik te hi chhanna han pek kha a chak awm ka tia, a awlsam bawk a, maw a awlsam bawk a. Chuanin kan sawi duh chu hei enge i hmuh theihah hianin rin tur tam tak hi thil hi lo lang thin mahse Pathian thu nena inmil loh chuan Awi awl viau mahse, han rin mai te awl viau mahse, Pathian thu tak zel a zawk hi kan awih tur a ni. Hmuh theih nen hian Pathian thu hi lo inmil lo thin mahse, Pathian thu zawk zel hi kan awih tur a chu a ni. Tih kha kei chu ka thinlungah hian nghet takin Pathian zara Thlarau Thianghlim zara ka vawng ta. Chu chu Nachina Ramana a lo sawi ka duh deuh chu hei hi nia. Hei rinna entir nan han in ring chhan dam kan ni lo a, han in ring dam kan ni miah lo. Pathian thu ah hian kan dam tawhna te, chhan dam kan nih tawhna te, thil thleng tawh Pathian thu ina min hrilh a zela hi lo ring turin Pathian thu hian keimahni zelina kan lo rin. Hei thil thleng tawh zel chhandam kan nih tawhna zela hi kan lo rin zela chu a ni. I hrethiam em khatlaia kha hei han in ring chhandam chhandam ni tura han in ring ni loin chhandam kan nih tawhna lo rin te maw chuan han in ring dam ni tur tur ni loin kan dam tawhna lo rin te khati khanin thil thleng tawh a zel hi kan lo rin hianin. Keimahni ah a result kan hmu thin ta. Chu chu Nachina Ramana a lo sawi, Rinna pawh hi Lal Isua Kristiana min siam sak a ni ta. Maw, inrinna siamtu leh tifamkimtu, inrinna siamtu leh tifamkimtu Lal Isua a ti a ni. Chuvang chuan Zainah pawh hian keimahni rinna lampang ni miah loin kan rina lampang zel hi kan check tur a chu ni chu. Maw, entirna ka rinna a chak lo tih lampang ai chuan ka rinah a chak tih ang zawng khan maw? A ngai reng dawn bawk se Isua kha chu. Khatlai khan rest a awm ta a ni, chawlhna a awm ta a ni khatlai khan. Keimahni rinna ah hi chuanin chawlhna a awm lo, a chhan chu a changin kan ring a, a changin kan ring lo a, maw a changin thiam kan inchantir a, a changin thiam lo kan inchantir a, khatinga kha a ni ta, amaherawhchu chu kan rin a zawk zel a hi kan focus tur chu niin ka hria. Chuan a tawpna atan hei kan unaunu Mali KC tih hian in hrem hmun kal hlauhna mahni ah a la awm tlat hi enge chhan niang le? A ti a, chuan phak tawkin Pathian kan ṭih ve tho a, mahse vanram kai tlak khawpa confidence neih si lo hi enge a chhan niang le? Ti kha a tawi theng berin han chhang dawn ta ila, Isua Krista lo ring rawh tih kha a ni mai ta. Amaherawhchu chu tlemin kan sawi zau deuh hlek duh chu Hei mahni ah hian hei tirhkoh Paula hian Galatia khan a sawi nasa ka ti a, Thlarau a bul tanin tisa in in zo dawn em ni tih hi hemi chhandamna chungchang ah hian kan sawi lawk duh chu entirna tunah pawh hian mi tam tak pawh hi hemi Krista chhandamna chungchang vanram kan kaina tur atana Lal Isua Krista kan han rin tawh hnua Kal rei deuh hnua mahni thil tih a pen leh hi a awl a ni. Mahni thil tih a innghat tur, mahni thil tih ring tura pen leh hi a awl tawp ta. Chu chu tirhkoh khi kha Galatia khua mite pawh an lo peng reng a mi thenkhat maw? Chu chu tirhkoh Paula'n a va hrilh a, a va zilh bawk ta. Chuan Galatia bung thumah khan Paula pawn chiang deuhin a sawi a, Thlarau a bul tanin tisa in in zo dawn em ni? a ti ta. Thlarau a bul tanin tisa in. Chu chu Entina kan han pian thar tir hian a tun hmain lo sual viau thin mai la, eng anga sual tam pawh lo ti tawh mai la, Lal Isua'n min ngaidam chuan Lal Isua Krista ka ringa chhandam ka ni, vanram ka kai dawn tih hi ka han camping ka han lut a, inhlanna an siam zawh a han rin hi chuan kan flow a nuam pawh hi kan ti. Amaherawhchu chu kan han chhuak a, kan han kal rei deuh hnuah hianin ti mai ang, I eng nge niang ka Bible chhiar tam leh tam loah te, ka tawngtai tam leh tam loah te maw, ka inkhawm tam leh tam loah hetiang ah hian innghah leh hi awl tawp a ni, thil tih ah hian maw i hrethiam em khatlaia kha. Chu chu Galatia khua mite pawh kha khami tak khan penna chu ni lo mahse Galatia khua mite penna chu Mosia dan chanchin tha dang ser tan leh tan lo chungchang a ni ta. Amah chu ti zawng hian lo la tai la, Tirhkoh Paula pawn Galatia khua mite hnenah thlarau a bul tanin tisa in in zo dawn em ni a ti ta. Tisa tih kha New International Version kha ka duh lutuk a, human effort ngawr the message ah zawk a mawni, human effort a ti a ni, tisa tih kha maw? Thlarau a bul tan tawh khanin human effort mihring thil tia zawh in tum a mi? a ti ta. Chu chu hei hi tiang ang bawi a tang leh hi mi tam tak kan awm in ka hria maw? Bawi ni turin Pathian Isua Krista in min chhuah zalen lo a ti ang chiah khan hei eng bawi ah mah awm tur hian Isua hian min chhuah zalen lo a, mahni thil tih a va tan lehna bawi hei tuna mi pawh hi a question hi hemi chiah hi niin ka hria hei mahse vanram kai tlak khawpa confidence neih si lo hi enge chhan a chhan chu confidence hi keimahni lampang hian kan zawng nasa mahse Krista ah zawk zel tur a lo ni ta. Khatai kha maw? Keimahni ah zawk confidence vanram kai tlak tura confidence kan zawn chuan a changin thiam kan inchantir anga, a changin thiam lo kan inchantir a leng a. Khatiang vel mai mai kha a ni ta, rest a awm lo a ni maw? Mahse Krista zela kha kan rin chuan, chuan hremhmun hlauhna tia te pawh hi number one ah chuan hremhmun hi Pathianin kan tana a siam a ni lo a ni tih hi an hre phawt ila, hei hian kei chu min chhuah zalen em em a, hremhmun hi Pathian ka tana siam a ni lo, mihringte tana a siam a ni lo tih hi maw Setana leh hote tana Pathian a siam a ni a, mahsela Setana hian hetlai hian tiin a rawn ti leh ta, hremhmun kal hlauhna hi mahni ah la awm tlat hi enge chhan niang le tih hi Lal Isua Krista hminga lo do dal turin ka duh a, phak tawkin Pathian kan ṭih ve tho a, phak tawkin Pathian kan ṭih ve tho a han tih te kha a tawngkamah chuanin mahni thil tih a la innghat ka ti a keimah chuan maw mah ai mahni Pathian ṭihna hmanga Pathian han tih lawm tumna ang chi te confidence han neih tumna ang chi a te maw khatlaia kha Mar chu Krista zela kha ring tur kan niin ka hria keimah chuan a chhan chu Krista zel kan rin loh chuan kan confidence hi kan hloh kan hloh a ni. Maw? A chhan chu mihring hian a changin thil a ti dik a, a changin thil a ti dik lo a. I hrethiam em kha tlaia kha? Amah chu Lal Isua Krista zela hi kan rin tura kha niin ka hria a, vanram kal tlak khawp. Hei, zanina kan sawi lai hi pawimawh tawp a. Umm, hemi lai vel kha rama khan han sawi teh se, a chhan ve duh takin. A, a lawmawm hle mai. Pakhatah chuanin kan sawi duh hmasak ber chu hetiang ang dinhmun kan tawh lai hianin ah keimahni eng nge niang kan han in check a. Pathianin Lal Isua'n a zirtirte zawt a khawiah nge i rinna a awm? Khawiah nge i innghah? Where is your faith a ti ta maw? Engah ber hian nge i innghah? Eng hi nge i thlamuanna? Eng hi nge in chawlhna? Ti lai te kha pawimawh ka ti a maw? Hetiang ang rilru kan nei a nih chuanin pakhat chi hnih a awm a, pakhat chu Pathianin a min sawmna a nih chu maw? A pawimawh thei lutuk. A awmzia chu Pathianin hei Pathian thlarau thianghlim tel lo chuanin sual nih inhriatna te hlauhthawnawmna te a neih theih lo nih chu maw? Ah, mahse hlauhna chu tisa atang a lo chhuak tho na, mahse Pathian eng a lo thlen a, Pathian sawmna kan han dawn chiah khanin kan security kan innghahna hi kan insawi a, kan chian loh hianin kan mang ang thin ta. Ka tlai a taka te kha maw? Mahse Pathian sawmna a ni tih kha kan sawi dawn a ni. Lalpa ropui rawh se. Zaninah pawh Mahse chutih rual chuanin khawiah nge i innghah, khawiah nge i rinna thlipui tui phone a lo kal anga tinge i man i mang an i mang an. A awmzia chu thil tam takin kan lo inluah khat thin a nih chu. Enge tunlaiah phei chuanin information age ah kan awm a, information technology, information war ah kan awm a, Pathian thu kan rinna pawh puang mai la a chutiang a ni hleinem an rawn ti maw? Pathian kan rinna kan han puang a, chutiang a ni hleinem hetiang a sawina zawk alawm an tia. Kan duh chuan kha kha kan awi thei kan awi chuan kan mang ang a ni mai maw? Pathian thu chuanin Philippi Bungli ah khanin chang 13 ah khanin a tha piang te a zahawm apiang te thangmawi apiang te Thatna reng a awm chuanin chutiangah chuan ngaihtuah zawk ro tih engah maw ngaihtuah zawk ro tih a nih chu. Tunlai chuanin news chi hrang hrang covid te news te ka en ngai vak lo nih chu a chutianga ka en lo tum pawh a ni lo ka rilru hian a lang pha lo hrim hrim a nih chu ti han ti mai ila hei eng nge aniang khatiang ang ka care loh mihring ka care loh vang ni loin A awm ang tawk hi chu kan hre ve leh tho mai ka ti a maw? Kan thil ngaihthlak tam ber te han en hi chuanin mi thenkhat hi chu kan depress vek lo hi chu mak zawk ka ti a maw? Kan kan mak ang luai luai lo mai. Chuvang chuanin a ngaiah bawk Pathian hriatna, Pathian nena inlei chinna khan maw? Enteu heti hian a ti a maw? Hmangaihna famkim chuan a ti, Hlauhna zawng zawng a hnawt chhuak a ti nih chu maw? Mi hlaua awm chuan hmangaihna famkim, hmangaihna a la famkim lo a ni ti. Hmangaihna famkim chu Lal Isua in a min hmangaihna, Pa in a Lal Isua kaltlanga hmangaihna a rawn lantir, Thlarau Thianghlim in a kan hnenah a rawn thusawi. Chumi han hre tak tak ilang chuan hlauh tur pakhat mah hi awm lo, thih pawh hlauh awm lo. I hlau miah lo ang hre chiang lan chuanin dam chhunga thih hlauh avanga bawi atang te chu a chhuah zalenna tur atan a ti a maw? Pathian hmangaih mi hlau a awm chuan Pathian hmangaihna leh hre famkim lo a ni tawp mai. Chuvang chuanin chu ka tlai te kha pawimawh a nih chu maw? Pathian hmangaihna han hre tak tak ulang chuanin a hlauh theih lo a nih chu maw? Ti ngaihna a awm lo. Ka that ang che an tih pawhin zel tan ngam ang chi kha a ni mai. Eng nge niang? Ka inhrethiam mai ang maw? An thihpui ngam pawp pawp mai a ni. A chhan chu Pathian ina min hmangaih zia kha an hre chiang em em maw? Chuvang chuan hmangaihna zung kaiin hmangaihna ina rawn thawk rinna chu nei ro tih che kha maw? Aw, ka chhang thui mah mah dawnin ka hria. Eng pawh ni se a rawn zawhna kha chu engatinge kan mang an leh thin a mi? BT min han zawh min han engtinge khawi la nge? A bo tlat a comments ho pa. Pui lo mai, aw tikhan a ni mai. Chuvang chuanin a hmasa berah chuanin engatinge ka la mang an thin, engatinge ka hlauh an tih chuanin i hmangaihna a la hre famkim lo, innghahna dik lo zawkah khan maw khami kha a la ni. Lal Isua Krista lo innghat la, a dawt leh ah chuanin Pathianina a sawmna a ni. Kan nun kan in check ve na a ni tih laia kha e opportunity tha tak a ni tih kha kan sawi leh nghal bawk duh a ni aw. Chuanin kan last deuh kha ni tawhin ka hria a, keimah lampang atanga kan sawi leh duh chu hei hi a ni. Rama, Tunlai i tawng sawi hmain awi a. maw thil pakhat ka lo Aw. E zep teh lawk. reng mai. Mm. Elo Mm. i kha tunge kha mali mali mi kha. Ka Aw. hre lo. Aw, aw. Aw Aw khami mali kha kois tih vel i ni. lo i lo la awm chuan hei view hi lo hi comments hi kan chhiar thei tawh si lo a. BT hianin Mm. One Vision Media channel ami kha Khawngaihna chungchang te, rinna chungchang te ngaihthlak chhunzawm tur a awm ang a, chuan Rama hianin a YouTube channel khan again a rawn sawi ri zeuh bawk se, khatah khanin eng nge kan thlarau nun chawm tur tuna i doubt neih ang i rilrua zawhna i neih tam tak ang kha a chhana i hmuh ngei ka ring a, i lo check out chhunzawm, i lo en chhunzawm dawn nia aw. Eh, eh, a van lawm awm ve e. In la host deuh zei deuhin ka rawn sawi ding. A la awm, mala, a hming ka, mala case ti ni ka hria maw? Mali case. Mala case. Thlamuang deuhin lo awm phawt rawh. Engmah hlauh tur a awm lo. Ah, hlauhna hi khawvel atanga chhuak a ni a, Pathian atanga chhuak lo hrim hrim a. A awmzia chu ah, Pathian ah hei zawhna thar ami e e e aw ah a rawn lang tuar mai aw Aw kha khan kei pawh a rawn lang tuar a ka hrethiam eu aw a bo leh daih engpawh ni se aw i tikhanin thlamuang deuhin lo awm phawt rawh Pathianin a hmangaih zia che i lo ngaihtuah chiang la han ngaihtuah teh I hming te chu ka kut phah ka ziak a ti nih chu maw. Lal Isuain a min an hmangaih zia chu mihring min an hmangaih zia chu a mimal angin mihring ni ngai lo kha mihring ah lo chang a tichuan vanah lak chhoin a awm a chatuan atanin chatuan atan mihring ah keimahni vangin a awm dawn a nih chu maw. Ngaihtuah chiang chuanin hei hi zan tam tak eng nge niang ka ngaihtuah tawh anih chu. Chatuan atan Pathian kha taksa nei angin Lal Isua kha keimahni vangin chatuan atan mihring a ni tawh dawn anih chu. Vanramah hianin mihring pakhat a awm a, hming chu Lal Isua a ni. Chu pa chuanin min sawisak anih chu maw? Min tawngtai sak a ni. Kan pui Lal ber an tihna chhanah pawh Pathian hma min dinsaktu anih vangin maw? Kan chak lohna te min hriatthiampui lo a ni si lo a ti a maw? Chuvang chuanin chumi han hriat chuanin a ropui tawp a ni. A thlamuan loh theih lo a nih chu. Chuvang chuan lo thlamuan pui tawp phawt chi nih chu maw? Chuan a dawt leh ah chuanin Krista hriatna a hmangaihna te, a khawngaihna te, a thu te a lo in tih khah khanin a lo piang tawp mai ang. Awle, ka sawi tumah kan sawi tawh ang a, hei rinna chungchang kan han sawi ta a. Rinna ka nei vak lo a, hmanah chuanin ah eh eng nge niang thil chi hrang hrang maw chuan mahse 2013 December ah ka quiet time laiin ei Pathian thu pawh ka ngaihsak ngai lo ka tawngtai ngai lo Bible pawh ka chhiar ngai vak lem lo a ka duh duh danin ka awm a lehkha ka zir a chuanin mahse room a ka awm lai tawngtai lai hi keimah hian Pathian thu hi rawn nung zawk mai a ka nghen chhan chu Lalpa ni tih kha maw Chuanin Pathian thu chuanin ka chhungril atang min lo thlak danglam ta a, khami kha an ṭam chi ang hian ka hmu a. Chumi te chi chu ka hria, Pathian thu pawh kha ka hre viau maw ka tia ka tet te ṭang a, Sunday school te kan kal tlut tlut a mahse ka lo hre vak lo anih chu. An ṭam chi ka ti, ka nui vur vur zel a, keimah khan tukverh ah te ka dak chhuak ṭhin a mahse Kha an ṭam chi kha Pathian thu ka hriat a kha Thlarau Thianghlim in min rawn tih nun sak ta a. Ka chhungril aṭang hian ka thinlung a danglam tih ka hria, engkim a danglam dawn tih ka hria a nih chu. Rinna chu lo piang ta a nih chu. Lalpa ropui rawh se. Rawng ka bawl dawn tih ka hria a, chuanin thu ka sawi dawn tih ka hria a, ka thinlung hi chuan vawi khat ka ṭawngṭaina ah pawh hetiang ka han ṭhing ṭhi a, eh ka sual vanram kai tlak lo ka mang ang a tih ngaihna awm lo ang chi kha maw? Ah misual dum bera tap zawih zawih a kha ka ni tawp mai kha tlai chuan maw tichuanin ka han tawngtai a ka han tawngtai lai tak khanin ka mitthla hian cross ka han hmu a chutah chuanin cross ah chuan Lali chuan min ngaidam tawh a ni tih ka han hre ta a chutah chuanin misual ka ni tih ka hre thin a mahse tunah chuan Kristan min ngaidam tih ka hria a tichuanin tunah chuanin chumi avang chuanin Pathian ngaihdam ka ni tawh tih ka hriat chuan mifel ka ni tih ka hre ta a. Tichuanin chu hriatna chu keimah chuanin rinna chu lo piang ta a. Chuah chuan ka innghat a. Chang chuanin a ni leh tak tak lo ang a tih rilru kha rawn lut a, a duh leh awih lo mai la, hlau leh khur chuin ka awih tlat dawn ang chi kha maw. Chuan chuanin kawng laiah thu ka sawi ve tlat dawn, sawi tur ka nei ve a ni, ka ring a ni. Ka believe a ni, ka awi a ni, a chhan chu Pathianin a sawi miau a, Pathian thuin a ti e. Chuvang chuanin kha rinna kha a lo piang ta a, chu chu ka hria a, Pathianin min ngaidam tih ka hria a, chuvang chuan khami kha ka awi tlat ta a, inngah nan ka hmang a, chu chuanin ka nunah rah tam tak a lo chhuah a, chumi hriatna chuan ka lo khat a, a lo lawm a, tiang khanin tichuanin Pathianin ka nun min lo thlak danglam chhuat a, rawngbâwl turin enga tinge thui sawi sawi thiam lo si te an lo ti mai thei hei vawiinah pawh comment pakhat ka dawn chu an thusawi hi te chu la nursery deuh a te min lo ti in ka hria a mahse ka sawi dawn a chhan chu sawi tur ka nei a tin Pathianin min sawi turin min ti tih ka ring bawk a chuvang chuanin hei hi ni khawvel kan hne kan ngamna chu ka awi tlat a awi suh pawh ti mahse ka awi miau kha chuan tih ngaihna a awm lo maw chuan thih thleng kha ka awi tlat dawn a ka ring tlat a thlamuang suh pawh ti mahse engvangin maw ka ti maw chan chu Pathianin hmangaih a chumi vang chuan chuta beiseina hman turin min tia chuvang chuan ka ring lo thei lo a ni rin te hi harsa an ti thin a rin loh hi harsa daih zawk pawisa aiin ka ring zawk bawk sia in leh lo aiin ka ring zawk bawk sia mihring aiin a rinawm bawk sia kan hmuh theih aiin a riak bawk sia engvangin nge ka rin lo ang thi mai la min la vawng him tlat dawn a nih chu maw chuti khawpa rinawm chu hriat kha chuan a thlamuan loh theih loh ka hriat avangin ka lawm em em a ka lawm a ka ngaihtuah lawm leh thin a ka ngaihtuah leh ka la lawm leh zel a chuvang chuan lo ngaihtuah lo ngaihtuah la a tha piang te lo ngaihtuah la maw a eh chuvang chuanin zaninah hianin lo thlirtu te zawng zawng hnenah pawh kan sawi duh chu Pathianin a hmangaih cheu a chuvang chuan amah chuan beisei tawp lo chuan rinna chu tikhanin eh rin tum pawh ngai lo nangmahni khan a lo piang mai a automatic in maw chu heng hmangaihna te te beiseina te hi pawimawh ber a ni. A tawp ber atan i rama khanin a tawpah khan tawngtaina han hmang se i entute tan leh keimahni tan pawh han hmang se chuanin a tawp bera ka rilrua lo awm chu Pathian hmangaihna te kan rin avangin kan sawi ve a ni. Pathian chhandamna te kan rin avangin kan sawi ve a ni. A khawngaihna kan chan avangin kan sawi ve a ni. A bak thil dang han sawi teh chiam kan nei lo a, Pathian hmangaihna kan rin avangin kan sawi ve a, a chhandamna kan rin avangin kan sawi ve a, a khawngaihna kan chan avangin kan sawi ve a ni. Tia kha tawi teng ka lo sawi ni chu chuan a tawp lo nan khan rama khan tawngtaina in min han khar sak se zeng kan live kan duh tawk dawn nia. Ka lawm e. A tawp kharna hun min pe a. Nachinah nachin rei lo te ah khanin keimah hianin hei Pathianin min rawn witness ka ti mai maw a thu kan sawi vang te pawh niang hei keimah khanin ka lo lawm tawp a ni chu Pathianin min rawn luah khat ka ti mai thu sawi vel ka ngaihthlak khan ka rilruah chuanin zanina lo en zingah Pathianin a enge niang enge niang a lo hnawh kha a a lo a lo minister an awmin ka hria maw chungte chu kan sawi duh maw danina Pathianin a chhuah zalen a neiin in awmin ka hria a khawngaihin chutianga in awm a nih chuanin BT emaw englo emaw kan thusawi atanga zalen in awm a nih chuanin khawngaih takin message ah DM ah khanin min lo thawn dawn a nia aw a tu ber emaw ni pawh kha tih kha kan sawi duh a ni chuanin Aw, Pathianin a hmangaih cheu a ni tih kha lo hre tawp mai rawh aw. Aw, kan malsawm cheu rawh se. Chuan tawngtaina kan hmang ania aw. Um. Hallelujah, Lalpa i hming fakin awm rawh se. Hei zaninah hun tha tak min pek avangin lawmthu ka rawn sawi e. Hallelujah, Lalpa zaninah rinna thu kan sawi a, Lalpa rinna thu kan sawi a, Lalpa Nangman i khawngaihna in zanina lo thlirtute zawng zawng lo ti chak vek ang che. Lalpa nangmana i thut te chu Lalpa a tak a ni tih lo lantir ang che. Then Lalpa eng harsatna pawh problem hrang hrang nei mai la, a chhanna chu nangmah ah a awm vek a. Nangmah hi a chhanna i ni a, Lalpa. Tichuan Lalpa mi thenkhat chuanin anmahni mimal nun atan rinna te an mamawh a. Lalpa, mi thenkhat chu anmahni chhungkua tan te, mi thenkhat chu natna te, Lalpa, mi thenkhat chu tum leh pai ba chungchangah te, mi thenkhat chu thlamuanna te an mamawh a, Lalpa. Heng hrang hrangah hian Lalpa a chhanna chu i thu-ah, nangmahah, i thutiamah a awm a ni tih Lalpa zaninah hian a tharin lo. lo hriattir vek ang che. Tin, Lalpa mi thenkhat chu rawngbawlna atana rinna te an mamawh a Lalpa. Tin, mi thenkhat chu Lalpa an hnathawhna kawngah te kawng hrang hrangah Lalpa nangman an mamawh zawn theuhah lo khawih ang che. Hallelujah! Tin, Lalpa thlamuanna in Lalpa an thinlung chungah ro lo rel vek ang che. I thu ah chuan Lalpa, i thu ah chuan Lalpa damna te, hriselna te, hmuingilna te, Lalpa thlamuanna te, lawmna te, hmangaihna te a awm vek a. A thutiam chu eng ang zat a tam pawh ni se tia Lalpa a tam a ni. A thutiam chu eng ang zat a tam pawh ni se amah ah chuan Amen ti a ni. Amen. Ang zat a tam pawh ni se Krista thisenin min hawn sak vek tawh chung thutiam zawng zawng te chu. Chung i khawngaihna kan chunga i lantira te chu huaisen taka lo ban a ka ta a ni ti ngam turin, kan thinlungin ka ta a ni ti ngam turin zanin a lo thlir tute lo buatsaih vek ang che. Jeremia chuanin Jeremia chuanin Lal chu ka chanpual a ni, ka nunna in a ti a, a ti ang khan. Pathian thutih te chu ka chanpual a ni, keima tan a ni ti ngam turin lo buatsaih vek ang che. Pathian ina a thihna lei leh kraws a rawn kraws kal tlang a min rawn hawn sak zawng zawng te chu ka chanpual a ni ti ngam turin Tunah hian Lalpa nangmah lo buatsaih vek ang che. Hallelujah Lalpa i hmingin mal ka sawm a ni. Awle zaninah hian ka tawngtai lai hianin sawmna ka han siam duh a. Oh, hallelujah. A hmasa berah chuanin heti hian a ni. Rinna in Pathian thutiam te chu ka ta a ni ti ngam turin thutlukna lo siam turin chutiang anga thutlukna lo siam thei zawng zawng te chu Pathian thutiam te chu ka ta a ni. Pathian ina min tihdamna te, Pathian ina min chhuah zalenna te, Pathian thutiam zawng zawng te chu ka ta a ni lo ti ang che. Tunah hianin chutiang anga ti thei zawng zawng te chu ka sawi zual lo sawi turin kan kan sawm a cheu. Lalpa. Lalpa. Lei leh van siamtu. Lei leh van siamtu. Min hmangaih vangin ka lawm e. Min hmangaih vangin ka lawm e. Ka mamawh zawng zawng Krista ah min pek tawh vangin ka lawm e. Krista ah min pek tawh vangin ka lawm e. A thutiam, i thutiam zawng zawng te chu ka ta a ni tih ka ring a ni. I thutiam zawng zawng te chu ka ta a ni tih ka ring a ni. Thil tih theihna nen Lalpa lo lan chhuah tir ang che. Thil tih theihna nen Lalpa lo lan chhuah tir ang che. Amen, Amen. Aw, Lalpa lawmthu ka rawn sawi. I hmingin mal ka sawm a ni. Zan ina Lalpa kha tawngtaina lo min lo zawmtu zawng zawng te hnenah an mamawhna zawn theuhah i thil tih theihna lo lan chhuah tir la. Lalpa lawmthu ka rawn sawi. Rinna chu Lalpa anmahniah lo lo lang chhuak rawh se. Lalpa lawmthu ka rawn sawi e. Lal Isua Krista hming ka rawn ti le. Amen. Lalpan malsawm vek che rawh se. Amen. Van nuam em. Hle mai zanin. Eh, ke deuh ka hlawk. A lo tul a nih kha. A lo tul. Ah, BT leh CZD hianin an la ngah ṭen ṭawn tih ka hria. Eh, A next ah te pawh kan la ti leng chu. Tehreng mai. Yes. Si si zeti khanin a duh kha sawi zo hman maw? A insum ni ngei ka hria. Sum lo ve. Enge pek chhuah chu pun leh zualna tia lo te khan lak luh leh na tur. Amen. Um, ani le ti khang kan duh tawk dawn mi. Ya te wa. Mang tha tha u. Bye bye vek u. Bye bye u. Bye bye u. Mut Bye bye u.